Zanriah an nei lai chuan Muyun chuan a hna chungchang bawk chu sawipui lehin Mister Ouyang-a chuan a thiamna vanga la a ni lo tih leh chhan dang a awm thu sawiin Fengi chu a hna thawh zawm lo tur chuan a duh thu chu a la sawi ve fan a. Fengi chuan, Ka hria lawm, tha taka ka thawh theih hi i ring lo tih. Company lar tak a nia, ka tan chuan a sang mah mah bawk a. Mahse tunah rih chuan ka tana thil tha ber niin ka hria a. Ka tum hma hauhin ka bansan thei lo, nakinah a rei hunah hrehawm ka ti a, ka thiam ngang loh chuan ka bang zawk ang a lo ti ve a. Muyun pawh chuan phal lo mah se a thawk lui tho dawn tih hriain a hnial ta lo. Mahse, Mister Ouyang khan Fengi a melh dan kha mipa a nih angin a hrethiam vek si a, Fengi chu a chan mai ang tih a hlau ru hle thung. Zanah Ji Hui chu rui chunga lo kalin a lo kalnaah ruah a rawn do vangin a taksa te chu a huh zawr vek a, Fengi chuan lo buaipui vatin khawsik neiin nikhaw hre loh chuan a awm zui a. Fengi chuan Muyun koin Muyun nen chuan an buaipui a, intur te siam sakin Jihui chuan Fengi bula riah chu a dil a. Fengi room a an awm hnu chuan Fengin thil awmzia a zawt a, a pa nen inhauin a pa in kut a thlak avanga in chhuahsan a nih thu sawiin lungchhe tak chuan a tap a. Jihui pawh hi chhungkaw harsa lutuk chu ni lo mah se, a nu in a naupan laiin a chhuahsan avangin a pa nen an khawsa a. A pa hian an hnathawhna a aia sang zawk te tilawm turin Jihui chu a ti lui fo thin a. Chumi chu a hneh tawh thu sawiin a pa nen chuan an inhau a, in chu a lo chhuahsan hi a lo ni. Fengi chuan khawngaihin hrethiam takin a bula riah ve chu phalin a thiam ang tawk chuan a hnem ve bawk a. Fengi pawh an tum ang ni lo mah se competition-ah hming an pek tawh miau vangin a tel zawm ve zel a. Inkawpa debate nei turah chuan King Jui te chuan a kawp tur chu kal lo turin a rukin an lo bia a, dinpui tur chu a nei lo a, Fengi chu a buai ru hle a. Muyun chuan thil awm dan man thiamin Fengi bulah stage ah chuan chhoin Fengi kawppuiah chuan a chan tur thu leh mipui lam vote chu a lak tir a, tuman an sawisel lo vangin Fengi leh Muyun chu an chang dun a. King Jui chu a play na fel leh vang chuan a thinrim ru chun mai. Chutah Fengi pawh a lo inbuatsaih that vangin tun tum chu a che tha viau bawk a. Muyun lah mifing leh thluak tha tih takah zir ngai lovin a hnehsawh em em bawk nen chakna chu an la chang zui. Chakna an chan lawm nan Fengi chuan eitur siamsak tumin an pahnih chuan an bazar a. Fengi pawh chuan Muyun vang chauh a zahna pumpelh leh a nih vang chuan lawmthu te chu sawiin a niang unaupa a nei chu a lawmthu te a sawi a. Muyun erawh in chhang lovin a tawng chu a lo ngaithla char char a, a kalna apiangah chuan a lo zui ve zel ringawt. Fengin ice cream a ei chak thu sawiin a ei chak flavour leh tum chu a duh ang chu a lo awm lo vang chuan lunghnur deuhin engmah lei lo chuan an kal sawn a. A ei chak thu chu a la sawi pah niah niah bawk nen a hnuah Muyun chuan Fengi hriat lova amah a chhuak lehin Fengi ei chak ice cream chu dawr hrang hrangah zawn sakin an neih loh lai a lo ni bawk nen Ice cream pakhat vang chuan dawr pawh a luh tam phah viau a, rei fe a zawn kual hnu chuan dawr pakhatin lo nei hlauhin Fengi tan chuan in lamah a hawn sak ta nghal. Lehlamah Fengi pawh dawrah King Jui nen inhmuhin King Jui chuan zan ina a birthday party a a thian a nihna anga telpui tur chuan a lo sawm a. Chutia an inbiak lai chuan Ji Hui chuan rawn pawh ve in amah chauh chuan Fengi chu a kal chu a lo rem ti lo. King Jui chuan an thian dun chuan sawm ve maiin I ngaih anga misual ka ni lo ania tiin Ji Hui chu a hrilh a. Ji Hui chuan ring lo hle in Kan la hre chho zel ang chu. Sazupui pawi sawi lo zet hi Sakei pukah amah chauh a kal tir ka ngaihtuah vang mai chauh a nia tiin Fengi chu a hruai sawn a. Fengi chuan Ji Hui chu a rukin a khap ve mawlh mawlh a, an kal liam chu King Jui chuan a melh zui ve reng bawk. Tichuan, Jihui te inah kalin Jihui chuan party na kal turin Fengi chu a chei a, a thawmhnaw te hak tirin Kingjui te in lam pan chuan an chhuak ta nghal. A hmun an thlen chuan an lo chei mawi vel hle a, midang pawh lo awm nualin Kingjui pawh birthday girl a nih angin a rawn inlan a. Fengi chuan a present ken sak chu pek tumin a pan hnai ve a, Kingjui chuan a tan thil pek a nei ve thu sawiin Fengi chu a hruai hrang ta daih a. Ji Hui ngaih chu tha lovin Muyun chu text-in an awmna chu a va hrilh vat a. Kingjui chuan Fengi chu a room-ah hruai lutin thil pek a pek tur thu chu a sawi a. Fengi chuan birthday girl zawkin a thil pek pek a tum chu a lo hrethiam lo hle a. Kingjui chuan voice record pakhat chu phawrh chhuakin Fengi chu a ngaihthlak tir a. Chu recorder-ah chuan Mister Ouyang leh Mister Su-a Muiona pa inbiakna chu a lo awm a, an sumdawnna thil eng emaw chungchang sawiin Mister Su chuan Mister Joe te nupa laka a inthiam loh thu leh hrehawm a tih thu sawiin Mister Ouyang chuan hun kal tawh a nia, tuman engmah hre lo se a duh thu a lo sawi ve bawk a. Kingjui chuan Fengi hnenah chuan Muyona pa leh Fengi pa dik tak te chu a hma chuan thian tha tak niin Ouyang company-ah hna an thawk ho thin a. An hnathawhnaah inhmu thiam lovin Muyona pa chuan car accident hmang khan Fengi nu leh pa chu a thah thu leh Fengi chu a dam khawchhuah vangin vanneihthlak takin engmah a hre lo bawk nen fa anga an enkawl tak thu sawiin A u Ouyang-a pawh a lakah that chhuah a, hna te company-a a pek chhan chu eng dang vang ni lovin a nu leh pa kha an company vanga tawhsual tawk an nih vanga a khawngaih vang a nih thu sawiin ngaihdan dang pu lo tur chuan a hrilh a. I khawngaihthlak awm khawp mai, i nu leh pa thattute chu chhungkua ang maiin kha leh chen i lo chenpui tawh a nia tia a tawng el chuan Fengi chuan ngaithla zawm duh lovin rilru na zet chuan a chhuahsan a. Inhnuai chu thlengin a ngaihtuahna te chu buai nuaiin a hma a intur ho chu a lem pawp pawp a. Jihui chuan dan lo tum mah se a dang thei lo. Chutah a mitthla ah chuan a hma a a lo hriatchhuah theih ngai lo a mang lama fiah lo ruaia a hmuh thin te chu Chiang tak tak a lo lang chhoin a hrehawm ti lutuk chu a inthununna a hlauh phah hial a. King Jail-a chuan a rilru tibuai zual tur a lo tawngkhum ve zelin a khawngaihthlak thu leh chhungte tumah a nei loh thu leh Muyun-a a kianga awm chhan pawh Muyun chuan a nu leh pa tihsual vanga inthiam lovin a ngaihsak mai mai thu te sawiin Muyun chu a phu loh thu te a sawi lai chuan kawngka lamah Muyun pawh Ji Huiin a hrilh vang khan party na chu a lo thleng ve che a. Fengi bula thlen rual chuan King Jui chu nem sawnin Fengi chu haw pui mai chu a tum a. King Jui lah chuan lem zet hian Fengi chu a ngaihtuah thu chu a lo sawi ve bawk a. Muyun chuan kalsan ta mai lovin, I thawmhnaw chu thianghlimin i lan dan chu mawi viau mah se, i chhungrila khakna kha i thup bo chuang lo vang. Nang ka hnaih peih loh chhan che chu tichuan i hrethiam ang chu. Kan nunah hian lo lang tawh lo la, kan hnaihah lo kal tawh suang che, tiin Fengi chu pawm lawpin a chhuahpui zui vang vang a. Ji Hui chuan a zui ve hma chuan King Ji bulah chuan, I chet dan hi mipa ngai ti atan chuan a hniam mah mah a ni. Tunah hian feng i tih zaih i tum a. Mahse, nangmah leh nangmah hi zahna khurah i inhnuk lut zawk tih i hre der si lo, tiin a chhuahsan ve nghal a. King Jui chu a birthday party a a sawm ho chuan ringhlel hmel pu deuh chuan an en thap a. King Jui pawh chu thinrim takin a chhuak tau zui nghawng nghawng. Muyun leh Fengi chu inah letin Fengi chuan Muyun chu thil awm dan zawtin thu dik hrilh tur chuan a ti a, a nu leh pa chu tuna a nu leh pa anga a lo en te hian an tha sak tak tak em ni tih zawtin a rilru chu a na hle tih chu a hmelah pawh chuan a hriat a. Muyun chuan hrilhfiah a beng daih tumin an nu leh pa te chu chutiang mi an nih loh thu chu a lo sawi ve a, mahse Fengi chuan ring thei lovin, Tun atang chuan ka nu leh pa an ni ve tawh lo tiin rilru na tak chuan a chhuahsan a. Kawngpui reh ruiah chuan amah teia kalin an hun kal tawh. Muyun nena an lo hman dun thin te ngaihtuahin a nu leh pa vang chauh a a laka that chhuah a, amah ngaihsak a ni tih a hre chhuak chu pawm thiam harsa a ti hle a. An chhungkaw thian tha tak emaw a lo tih ve thin, a chhungkua ang chiah a a lo en te chu a nu leh pa tak tak tha sak tu an ni tih a hre chhuak bawk nen kal mai na tur pawh chu hre lovin khawlai pawh sawi lovin beer chu leiin a in ta nghek nghek a. Chutia rui chat thla lek lek a a awm lai chuan mipa pahnihin rawn hmuhin Zan rei tawh a, hmeichhia chhe lo tak amah chauh a rui chunga lo awm chu vanneih inti taka hruai mai an tum lai chuan Muyun chu rawn langin Fengi chu a rawn chhan hman ta hram a. Mahse Fengi tlu tur chu a insawnat hlau a, a dawmna lamah Muyun chu che thei lovin a awm a. Misual pahnih chuan an khawih rawn hrep a, vanneih thlak takin mi pakhat kawng rawn tlan pel tur chuan rawn hmuhin police ko a tum takah chuan misual te chu hlauhin an tlan chhe ta hram. Tichuan Fengi chu inah let pui lehin a khua sik tih a hriat chuan a room ah mutin a buaipui nghal char char a, a kiangah chuan awm ve ta reng bawk. Fengi rawn harh chu dim taka bathroom lama kalin a hun tawn vang bawk chuan lungchhe takin a awm a, a rilruna chu a zia awm thei meuh lo. A tawpah chuan biak tur leh pan tur hre lovin a thian innghah ngam ve na awm chhun Diane chu ram dangah awm mah se a be ta ringawt a. A rilru hah thu leh a thil tawn chu engtia hmachhawn tur nge a hriat loh thu sawiin Diane chu a ṭah khum ta ringawt a. Diane chuan engmah hrethiam loin Fengi awm dan chuan a ti hlauthawng ve hle thung a. An inbiak zawh chuan a doctor rawn lut hnenah chuan a treatment ti tawp a duh thu leh damdawiin chu chhuahsan a an ram lama let a duh thu chu sawiin doctor chuan a tan a pawi theih thu sawi mahse Diane chuan a nunna pawhin tuar dawn mah se, Fengin a mamawh tih a hria a, damdawiin atanga chhuah chu a tum ta tho. Zingah Muyun a harh chuan Fengi khum chu a lo ruak vek a, a bulah first aid box leh an chhungkaw thlalak chu a lo awm a, a thawmhnaw bawm pawh a lo ruak vek tih Muyuna'n a hmuh chuan Fengi chu ngaihtuahin a thiante chu Fengin a biak pawh leh biak pawh lo a zawt kual a, tumah a lo be bawk si lo chu Fengi chu khawnge a kal ang tih rin dan neih thiam a har a ti hle a. A kalna tur awma rin University leh a awm thinna ho ah chuan zawng kualin Fengi hmel reng reng hmuh tur a awm si lo. Chutah King Jui nen intawkin King Juiin engmah thleng lo ang maia a lo bia chu engtin mah chhang lovin a kai hrang nghal dawr dawr a, Fengi bulah eng thu chiah nge a lo sawi chu a zawt nghal. King Jui chuan voice record chu ngaihthlak tir lehin Muyun pawh a chhawng hle a, King Jui chuan remchang lo lak tumin Muyun chu hnaih phah tum mah se Muyun chuan a vawnna chu a lo thing thla hnawk. King Juin Fengi chu a awm awm a awm tir tur a tiin Fengi nen chuan an chhungte hun kal tawh vanga awm dun thei an nih loh thu te chu sawiin Muyun chuan engmah i hre lo a lo ti hmuk a. Chutih lai chuan Muyun chu a nu in rawn call in King Jui chu a kalsan ta hram a. In lamah chuan haw in a nu leh pa te chuan Fengi chu an lo ngaihtuah hle a, Muyun chu chanchin an lo zawt vat. Muyun chuan Fengi nu leh pa te accident chungchangah khan thil dik lo awm em ni tiin a zawt a, a nu leh pa te chuan chutiang a awm loh thu chu an lo sawi ve tlat si. Muyun chuan Fengi chu hmun hrang hrangah zawng kualin Ji Hui leh Kinya pawh chuan an pui ve bawk a, ni tam tak hnuah pawh chuan an hmu thei lo. Fengi erawh amah a room te tak te luahin a awm dan tur chu ngaihtuahin a chhungte anga a lo en ve thin. Muyun leh a nu leh pa chu haw viau mah se, A rilru kil khat ami chuan a ngai em em bawk si. Tichuan, chutia awm reng chu a theih si lo a. University pawh kal lehin an sar a hmuh chuan an sar chuan ni tam tak engmah sawi lo leh leave letter pawh submit lo a a awm chu a lo zilh mawlh mawlh a. Fengi pawhin ngaihdam dilin a lo ziah tur thu chu a sawi a. An sar bulah chuan a hming chu Su Nian Feng ni lovin. Jiayi Feng tia thlak a duh thu sawiin chu chu a hming dik tak a nih thu chu a sawi zui bawk a, an sar chuan mak a lo ti hle. Application a ziah lai chuan a bulah King Jui lo kalin Fengi chu a tha em tih leh Mu Yunan a zawn nasat thu te, accident chungchangah pawi a tihpui thu te chu sawiin mi fel ber ang mai chuan a khawsa leh a. Mahse Fengi chuan lo hrethiam vekin King Jui chu mi fel tak emaw a lo ti thin a. Mahse a chhungril chu khakna a khat a ni tih a hmu thiam tawh tih sawiin a kalsan ta hmak. Fengi chuan Jihui chu cafe ah hmuhin Jihui chuan an zawn nasa thu vel chu sawiin a hau bawrh bawrh a, Muyu nen in inhau em ni? a tih chuan Fengi chuan engkim hrilh ve in Muyu nen chuan unau dik tak an nih lo thu leh a nu leh pa dik tak te thihna ah tuna Muyuna nu leh pa te an inhnamhnawih thu te chu a sawi a, chuvangin an kianga a awm theih tawh loh thu te chu a sawi bawk. Chung zawng zawng a hriatna Jihuina zawh chuan King Ju-in a birthday party zan khan a hrilh thu chu a sawi a. Jihui chuan King Jui chu ring bur lo tur leh a lan ang aia a sual thu te, a zawhte chhan chhuah vanga buaina an neihna pawh King Jui video theh dar vang a nih thu te, competition-a zak taka an awm chhan pawh King Jui vang bawk niin engkimah nangmah tihchhiat che hi a tum reng thin alawm tiin a hrilh a. Fengi chuan a hriat chhuah tawh thu leh a tum anga a awm loh tur thu chu a lo sawi ve bawk. Cafe changa an chhuah chuan Kinyo a bialnu nena an leng chhuak nen chuan an intawk a, Kinyo pawhin Fengi chu Muyu nan a ngaihtuah thu leh a zawn reng thu te, thil a ei thei lovin a mut theih loh thu te chu a lo hrilh a, Fengi chuan engtin mah chhang lovin a kalsan thung. Kenya chuan Fengi a hmuh thu leh a nawmna bawr vel chu Muyun chu hrilhin a text ta nghal a. Lehlamah Fengi chu Dayan chuan lo biahin a rawn let thu chu a hrilh a, hmanhmawh zetin Dayan hmu tur chuan a kal ta nghal. Dayan nena an inhmuh leh chuan hlim takin an inkuah vawng vawng a. Muyun pawh hmanhmawh takin Kenyan a sawina lam pan chuan Fengi te awmna chu a zawng kual a. Fengi te awmna a thlen chuan Dayan leh Fengi inkuah lai chu ralkhat atang chuan thlirin a lo inhum ruh ngawt ngawt a. Chutia a en reng lai chuan a hmaah bungraw dah fel tur rawn dingin chumi chhung lek chuan Fengi te chu an lo bo ta daih a, zawng tur chuan a kal zui nghal. Jihui pawh a pa nena an intithiam loh vang khan mahnia in enkawl a, inchawm zawh ve tumin makeup te, cosmetic te chu online in a zuar thin a, a live entu an tam ang aiin a hralh erawh chu a kal lo khawp mai a. Chutia a hnual viau lai chuan comment pakhat chuan hmeltha a tih thu leh a cosmetic ho chu a tak ngei a hmuh a, Hman chhin ve a chak thu te chu a rawn sawi a, Ji Hui pawh a hlim leh ta viau mai e. Tichuan a customer hmu tur chuan kalin hmeichhia emaw a hmuh dawn tih laiin Lindy lek kha lo niin Ji Hui a hmuh chak vanga a live pawh lo en thin hi a lo ni a. Tichuan a koh ang ngeiin Lindy chu a chei a, Lindy erawhin Ji Hui kiang a awm hrim hrim a chak vangin sum sen ngai dawn emaw Hmeichhia anga inchei ngai dawn pawh ni se a lo hnial lo nasa. Fengi pawh Daya nen chuan chhuak dunin hun rei tak hnuah an inhmuh lehna hmasa ber a ni bawk a, thil te ei dunin Dayan chuan hun harsa tak a tawk tih a hria a, Puia duh thu a sawi pawh chuan Fengi chuan midang tihbuai chu duh lovin amah a a inenkawl ve theih thu chu a lo sawi a. Diane chu engtin nge a rawn let a, a treatment lak lai te kha engtin nge tih a zawh chuan Diane pawh chuan zepin a lo chhang tha duh vak lo. Tichuan a tlai tawh vangin an pahnih chuan inthlahin Fengi chuan Diane nen thil an ei dunna khan a pawisa zawng zawng a hman vek vangin riahna man pekna tur pawh chu nei tawh lovin khawlaiah mut mai chu a tum ta ringawt a. Mahse, a lo awm hmasa in a rawn hnawh kian zui vat avang chuan a kalsawn leh ta vat. Tichuan, hmeichhe dorm ah chuan a ruk a lut in zan chu riah mai a rilruk a, mahse duty in an rawn hmu leh si a. Loh theih lovin a chhungte biak a ngai zui bawk nen. Warden chuan Su Muyun-a farnu a ni tih lo hriain an be ta vat a. Muyun pawn Fengin buaina tawk tih hriain chu lam pan chuan a kal ta vat. Tichuan Fengi chu va la chhuakin in lama hawpui chu a tum a, Fengi chuan a lo la duh bik lo. Kan nu leh pa te pawn an ngaihtuah che a tih chuan I nu leh pa te an nia, ka tan an ni ve tawh lo a tih sak hmak a. Chutih lai chuan Diane pawh an bulah lo thlengin Fengin amah lam turin a lo va phone ve hi a lo ni. Muyun chuan Diane chu a zui rem ti viau lo mah se Fengi chuan a thusawi ngaithla duh lovin a zui lui ta tho a. Chutia mipa danga zui zawk chu Muyun chu thinrimin a bula bang chu a hnek zui sawk. Loh theih lohin Fengi chuan Diane chu a harsatna te a hrilh ta nge nge a. Diane chuan a kianga cheng ve ri mai tura a sawm chuan lo hnial ve tlatin a tihbuai mai mai thu chu a lo sawi a. Mahse Diane chuan keimah chauhin ka cheng a, thian kan ni bawk a, ka in a zauin room hran pawh i nei thei ang. A thlawnin i awm dawn chuang lo va, i awm man atan pawisa ni lovin eitur min siam sakin in leh a vel te i tifai thin anga tiin a awm duh theih nan chuan a thlem lui ve tlat a. Fengi pawh chuan duhthlan tur nei lovin a lo remti ve leh ta nge nge. Muyun pawh an inah letin Fengi chu a ngai hle a. Choka a a eisiam dan chhinchhiahna te chu enin a hawina lam apiangah chuan a sul hnu hmuh tur chu a awm zel bawk si a, a lung chu a leng zual hle a. Fengi pawh Daya nen chuan an inremna angin a inah chuan a cheng ve a, tukchhuan an ei dawn chuan an kawngka chu rawn beng dawt dawtin Fengin a va hawn chuan Muyun chu a lo ding reng tawh. Fengin khar leh mai tum chu a lo dang tlat a, a lut tlang nghal bawk. Fengin Dayan tan rawng a bawl sak tih a hmuh chuan a thik zual hle a. A eisiam ho chu sawisel sakin a hmin lutuk thu te, a thlum lutuk thu te leh a then chu a hel thu te chu a sawi a. Dayan pawn ei miah lo a a lo sawi thei chu mak a lo ti ve hle a. Fengi chuan chhuak turin leh chuta lo kal tawh lo tura tih chuan Muyun chuan a chhuah dawn loh thu a lo sawi ve tlat. Fengi chu thinrimin a chhuak tau leh ta nge nge a. Dayan chuan Muyun chu inbiakpuiah a lo sawm a. Muyun chuan engvanga lo let nge nih a zawh chuan Fengi a ngaihtuah vang a nih thu chu a lo sawi. An inkar chu engtiang taka chhia nge tih zawtin Fengi kha a hma ang mai maia lawm leh tur hmel a pu lo. Ka pui duh chuan engkim min hrilh rawh a tih takah chuan Muyun chuan Fengi chu eng angin nge a hmuh a zawt a. Dayan chuan a thian tha tak a ni a, a thian khawvela a nei ve chhun a tan a nunna thapin a lo let tih leh a harsatna chinfel sak a duh thu chu a sawi takah chuan Muyun pawh chuan voice record kha hmuhin an buaina chu a hrilh ve ta vek a. Dayan chuan a puih thei rin thu sawiin a computer room ah chuan a luhpui a, recorder chu a tak tak a ni nge an siam chawp tih en sak a tum a ni. Muyun pawhin a nu leh pa ten chutiang thil an tih chu a ring lo ve bawk nen nileng chuan chu record chhui chiangin an buai dun tak zet a. Muyun a haw dawn chuan Fengi chu a kutah a nghat ngam angem tiin Dayan chu a zawt leh. Dayan chuan min ring rawh a tih vangin hahdam huaiin a chhuahsan a. Fengi pawh rawn let vein Muyun awm ta lo chu Dayan hnenah thil thleng zawtin Muyun chuan kut a thlakin mawi lo tak takin a tawngkhum che em tih te chuan a zawt a. I dam lo bawk nen, tiang buaina ka thlen che hi ka tihpalh tak zet a ni, a ti zui mawlh mawlh. Dayan chuan engkim a that vek thu sawiin Muyun nena an inkar chu siam that a duh lo a nih pawhin a thusawi tal ngaihthlak sak tur chuan a lo hrilh a, Fengi erawh a luhlul lui ve tlat. Muyun hi i duhin ka hria, Dayan-an a tih chuan thil thei lo a nih thu chu a lo sawi vat. A nih chuan, kha leh chen in lo awm dun a, unau anga in lo in en tawhna khan a nu leh pai hua nih pawhin a ni tal hi chu pawi sawi lo a ni tih hmuh sak rawh a tih chuan Fengi chuan chhang lovin a room lam chu a pan san a. A tukah chuan Fengi chu an inah kal ta nge nge in Diane sawi ang khan inbiak chu tha tiin an chhungkua chuan an thu khawm a. Mister Su te nupa chuan accident chungchang sawiin khami tum khan an thil siam chhuah kha tlanbo pui turin Fengi te chhungkua kha an chhuak a. Mahse an hnathawh avanga mutmu tuah tha thei lo nen Fengi pa khan a motor control zo lovin accident kha a thlen thu sawiin Fengi chu engkim an hrilh a. A nih leh engtin nge voice kha i inthiam loh thu te i sawi a, kha kha eng nge awmzia a lo ti vat. Khami zan chuk chuk a kal tura i pa ka lo nawr vang khan hrehawm ka ti tak zet a, khatiang khan kal turin ti lo ila chuan kha accident kha a thleng lo tur a nia a lo ti a. Muyun chuan voice kha Diane nena an en chian hnuah a then kha chu edit chawp a nih thu te a sawi a. Mahse Fengi chuan a la rin vek theih loh thu sawiin amah ngeiin zawn chhuah a tum thu chu a sawi a. Chu bakah an chhungkua an fanu anga a let thei tawh loh thu sawiin a hming pawh Suian Fengi ti tawh lovin Joey Fengi a tih tawh thu te chu a sawi a. An lo enkawl tawhna zawng zawnga lawmthu sawiin Muyun te chhungkua chu inthlahna chibai chu a buk a, a chhuahsan a. Muyun te chhung chuan an tuar thiam lo viau thung. Kingjui chuan Fengi chu harsatna siamsak zel tumin company lamah Monica-i chu be thain Fengi chu a ban theih nan harsatna siamsak a, engti kawng pawha company atanga pe chhuak tur chuan a lo ti ve bawk a. Fengi pawh hna kal leh tanin Monica-i chuan hna pe hnem thei hle in intern mai mai bakah full time a thawk a ni lo chung pawh chuan midang zawng zawng aiin hna chu a ngah a, a chhana zawh lahin tawngkam chaltlai leh huat thla la awm tak takin a lo chhang thin bawk si a. Fengi chuan hrehawm a ti thin hle bawk. Hna atanga Fengi haw tur chu Mister Ouyang nen intawkin thil inpuiah a lo sawm a, Fengi pawh chuan zui ve maiin a private room chawlhah damna thinah chuan hruaiin Fengi tan liau liau special drinks a siam sak a, Fengi pawhin tui a ti bawk nen rui khawp khawp chuan a in a. Mister Oyangan duh tawk tawh tura tiin hruai sawn a tum chu a taksa a lo nghen sak a, Mister Oyang pawh chuan zam hmel takin a kuah let bawk. Fengi zuna uai ve deuh bawk nen Fengi chuan harsatna a neih ringin a zawt a, Fengi lah lo rui tawh bawk siin Dayan chungchang sawiin a thian tha ber a nia, tunah a dam lo mek a, amah vangin a treatment pawh kalsan vekin a rawn let a. Medical hi zir chhuah vat vat a, a natna hi tihdam sak a chak tawh thu te chu a sawi a. Mister Ouyang chuan a thianpa hming pum a zawh chuan sawi ve maiin a chat thla zui nghal a. Sofa ah chuan mu tirin a kawr chung chu a sin tir a, a bulah chuan ani pawh chu a thu ve nghal bawk. Zanreiah Fengi chu a dan ngai te a tho a lehin Mister Ouyang mutui lai chuan kal chhuakin khawlaiah muhil chung chuan a vak kual a. Motor lo tlanina a su tep tiin Muyun chuan lo pawt sawn hman hramin Fengi pawh chu a harh ve ta chauh. Muyun chuan a dinhmun hlauhawmzia chu hrilhin a hau zui a, Fengi erawhin engtin nge chutah chuan a lo kal a, a rawn zawn hmuh theih a lo zawt thung. Muyun chuan rui chunga a rawn phone thu leh an inbiakna a sawi chuan Fengi chuan zak lutukin a hmui chu a lo hup sak vat a, a tihbuai vanga ngaihdam dilin a puih vang chuan lawmthu te chu a hrilh a. Muyun chuan ina letpui a tum laiin Fengi chuan haw chu a la duh lo tlat a. Tichuan, Dayan in lam pana thlah tur chuan an inzui leh ta nge nge. Fengi chuan Muyun hnenah chuan thaw at a hriat viau em ni tiin a zawt a. Muyun chuan a naupan lai atanga a thaw at thin tawh thu chu a lo sawi thung a. Fengin Tinge min hrilh lova i zep char char, hria ila chuan ka lo inveng thei tur a nia a tih chuan Muyun chuan a kiangah a awm reng a, aman a veng thei a, a rilru tihbuai sak kher a duh lo vang a nih thu chu a lo sawi a. Fengi pawhin a tan Muyun a lo buai thin zia hre tharin a inthiam lo hle a. Dawrah thil ei dunin Muyun chuan a nu leh pa in an ngaihtuah thu leh a nu in a lo haw beisei a, a room a tihfai sak ziah thu te, a pa pawhin an chhungkaw thlalak a en reng thin thu te chu a lo sawi a. A tel lo chuan an chhungkua an hlim loh thu chu sawiin Fengi erawhin hun pe deuh tur a tiin thil thlen dan chu a la pawm thiam chiah lo a ni. Muyun chuan Dayan in kawt thleng chu thlahin Fengi inchhung a luh chuan Dayan chu chhuatah nikhaw hre lovin a lo let reng tawh a, rang zeta panin Muyun chu a ko chul a. Muyun pawn pawn lam atanga lo hriain rang zetin inchhungah chuan a tlan lut a. Muyun chuan Dayan chu puahin damdawiin panpui tum chuan an hruai chhuak a. Fengi taxi a luh ve mai a tum chu Muyun chuan lo dangin, I tal buai leh ang, keiman ka va kalpui anga, nang chu kan hnungah muang changin lo kal rawh tiin Fengi chu an kalsan a, damdawiin lam chu an pan ta nghal. Muyuna'n Diana nghah lai chuan Fengi pawh a rawn thleng a, an pahnih chuan an ngaihtuah dun hle a. Diane chu a treatment a tih tawp thut vang khan a taksa in a lo tuar hle hi a lo ni a. Fengi'n amah vang a ni tih a hre bawk nen a inthiam lo zual hle a. Muyun pawh chuan a lo hnem ve bawk. Chutih lai chuan Mister Ouyang-a'n lo biahin nizana a haw lai a hriat loh thu leh a tha em tih te a rawn zawt a. Muyun chuan a lo ngaithei lo ru lutuk. Fengi chuan a tha thu leh a best friend a dam loh vangin damdawi ina an awm thu chu a sawi a. Vawiin chu ka chawl thei ngem tiin a dil a. Mister Ouyang-a'n Li Daian em ni? a tih chuan Fengin a hria chu mak a lo ti hle a. Nizana a ruih laia a hrilh tawh thu sawiin hahdam deuha a thianpa chu enkawl tur chuan a chah zui bawk. Tichuan, Mister Ouyang-a'n Fengi tan Daian natna chu a zir chiang ve bawk a. Doctor thiam tak Thomas rawnin Daian natna ang chu a damdawi hmuh chhuah sak tur leh amah pui turin assistant-ah Fengi chu a recommend bawk a. Medical zirlai a nih thu leh an sum sen ral tur pawh aman a tum vek tur thu chu a sawi a. Fengi rilru hneh nan a thianpa nunna chu chhanhim sak ngei a tum bawk a ni. Lehlamah Kingdri pawhin Monica-i kha lo la thurualpui zelin Monica-i hian Mister Ouyang a duh ve reng vang hian Kingdri hi a biak chhiat ngam lo mai bakah Fengi chu thawk thar chauh ni mah se Mister Ouyang-a'n a duhsak bik em vang chuan a thikin Fengi chu a ban ngei theih nan hna pe tam tulh tulhin Fengi pawh chuan lehkha thiam thei loh sa nen zirna hun a nei loh chu a hna chu bansan mai a tum a. Banna lehkha Mister Ouyang-a hnena pek a tum chuan Mister Ouyang-a'n Daian natna zir chiang turin mithiam bik a rawih thu leh Fengi chu chu thil a tel ve tur leh a thianpa nunna chhanhim chu a kuta a innghah thu a sawi chuan Fengi chu a lo phur hle a, a banna pawh chu a theh lut leh duh ta lo. A kal hnu chuan Mister Ouyang chuan Fengi chu en zuiin a nui ve suk a. Chanchin chu Dayan hnenah chuan sawi ve in, Dayan pawh Fengin a ngaihtuah zia hria in a lawm ve hle a. Dayan ber damdawi inah awm bawk nen hna nei tawh bawk a, in atanga insawn chhuah chu a tum tak thu te a sawi a. Fengi kal hnu chuan Dayan chuan Muyun chu bia in Fengin inruah tur a zawn thu chu a va hrilh chhawng ve leh vat. Muyun chuan Fengi chu thil eipuiah sawmin in luah tura hmuhsak thu vel chu sawiin Fengi entir chuan Fengi pawh chuan tha lo ti ve hle a, mahse a man a to deuh thu sawiin Muyun chuan a peksak vek tawh thu a lo sawi thung a. Fengi chuan hnial viau mahse Muyun chuan a lo pek vek tawh vangin a sawt lem lo. Muyuna'n Fengi kawr ban chet a hmuh chuan kawr dang lei turin a ti a, Fengi erawhin pawisa a la induh thaw a, a mai mai a khawhral a duh loh thu chu a lo sawi ve tlat a. Tichuan Fengi chu inthleng thla lehin Muyuna'n a pum a na thu sawi chuan Fengi chuan a damdawi ei tha turin a lo hrilh a, Muyuna'n a awmna a hriat loh thu leh a theihnghilh zel thu sawiin Amah chu in a let a, pe mai tur chuan a ti a. Mahse Fingi chuan duh bik lovin a damdawi a dah that sakna te chu a hrilh ta thlap a, an inthlah ve ta hram. Muyun chuan Kinia chu biain inhmuhpui a sawm a, an pahnih chuan dawrah kalin Fengi kawr leisak chu an tum a, an duh zawng an hmu thei si lo. Kinia chuan, Min sawm ve si a, ka duh zawng lah i duh ngai si lo tiin a phun nuah nuah a. A tawpah chuan beidawngin Dayan zawh mai chu an ti tlu a, Dayan chu call-in Fengi ngainat chi chu an va zawt ta tawp. Diane chuan awlsam takin a lo hrilh vang chuan lei turin an thian dun chuan an kal leh ta nghal. Muyun chuan Fengi room ah a kawr lei sak chu pharin a hmuh huna a lawm dan tur te chu ngaihtuahin a nui suk suk a, amah te chuan a hlim vel lutuk. Fengi pawh Diane vang chuan intichak thar lehin hna kal pawh chu a phur leh sar tawh a. Mister Ouyang pawh chuan lo en zui ve rengin Fengi hlim hmel te chuan ral khat atangin a lo nuih tir ve suk suk a. A hnathawhna a thawhpui ten Fengi chu thawmhnaw ngai hlir ha a, che chawp lutuka an puh chuan Fengi chu a lungawi lo hle a. A ngai hlir a hak avanga a balh loh thu leh a suk fai ve thlap thin thu te an ni. Nitin thawmhnaw hrang hrang ha kal chuan an hlawh chu an khawhral mai mai thu leh thinlung a thianghlim tel si loh chuan a tangkai loh thu te chu a sawi khum ve hmiah. Chutia an inbiak lai chuan Mister Ouyang pawh chuan a lo ngaithla ve vek a. Fengi hna ban chuan Mister Ouyang chuan pawnah lo nghakin kalpuina tur a nei thu chu a lo sawi a. Fengin car a chuan thei loh thu a sawi chuan an company in hnathawk te hman tura cycle an neih thu chu a sawi a. Fengi nen chuan chu lam pan chuan an kal a. Mahse, Mister Ouyang chuan cycle khalh chu a lo thiam reng reng lo. Fengi chuan zirtir leh rihin tichuan an kalna tur lam pan chuan an inzui a. Mister Ouyang chuan Fengi bula chutia khawsak vel chu nuam a ti ru hle a. Mister Ouyang-a'n kawr a leisak dawn tih Fengina hriat chuan hnial viau mah se, a hnathawk a nih angin a mawhphurhna a nih thu a sawi a, a tih luih tlat vang leh a leisak dawn thu a sawi ve tlat vang chuan Fengi pawhin inthlahrung tak chuan a enkual a. Mister Ouyang chuan hnathawk hnenah Fengi kawr duh zawng chu 70% discount anga lei a, tlawm deuh anga lei tir tur chuan leh chumi aiah chuan an pahnih thla laksak a ngaih thu sawi tur chuan a hrilh a. Fengi chu a thawmhnaw nen chuan rawn chhuakin a nalh chu a ti ve hle a, mahse a man to deuh thu sawiin dawr danga kal leh zawk chu a rawt a. Mahse, Mister Ouyang sawi ang chuan hnathawk chuan a rawn sawi vat a, Fengi pawhin a tak tak emaw tiin a lo remti ve mai a, an pahnih chuan thla te chu an la dun ta bawk. An inthleng chu Mister Ouyang chuan thlahin an inkawtah Muyun chuan a kawr leisak nen chuan a lo nghak ve reng bawk a. Muyuna'n Mister Ouyang a hmuh chuan a lawm vak lo hle a. Fengi chuan inhmelhriat tirna te neiin Mister Ouyang chu an hnathawhna an pu ber a nih thu leh Muyun chu a thianpa a nih thu chu a sawi a. Muyun chu ngeiawm fe in a lo nui suk a. Mister Ouyang-a'n chibai a tum pawh chuan a lo chibai let duh lo. Fengi chuan sual a lo ti ru khawp mai a. Chutah Fengi kawr thar chu hmu nghal chatin Muyuna'n Mister Ouyang a leisak tih a hriat phei chuan Khatiang i inhmeh lo tiin a sawisel sak leh hmak a. Mister Ouyang chuan a inhmeh thu chu a lo sawi ve vat thung. Tichuan inmang thain Mister Ouyang chuan a kalsan a. Fengin Muyun-a thil khai a hmuh chuan eng nge tiin a zawt vat. Muyun chuan a kawr thar lei tur chu pe duh ta lovin bawlhhlawh tiin a kal pah chuan bawlhhlawh dahkhawmnaah chuan a dah ta hmak a. Fengi chuan va la leh vatin bawlhhlawh ai chuan thil thar a an zawk thu te chu a sawi ve niah niah bawk. Mister Ouyang-a'n an motor a nghah mek lai chuan Muyun chu a bulah lo dingin Fengi chu hnaih lo tur chuan a hrilh a. Mister Ouyang chuan, Thian chauh in nia, i lo buaina tur a awm lo, a lo ti ve bawk. Muyun chuan, In company vangin a nu leh pa a chan tih i hria em? a tih chuan, I nu leh pa pawh an tel tiin a lo chhang let a. A motor a lo thlen takah chuan a kalsan a, an pahnih chuan Fengi chu hlat an tum lo ve ve niin a lang. Fengi chuan Muyuna kawr leisak chu a en kual a, nala tiin Muyuna'n a pek leh loh dan te chu ngaihtuahin thik thu chhe reuh lutuk ti niah niahin darthlalangah chuan a in en chhin vel a, a duhzawng tak niin leithiam chu a ti viau leh nghal. Lehlamah Awiang pawh an inah zanriah lo ei dawnin a hnathawkin duh dang a nei leh nei lo a zawh chuan a mitthla ah Fengin chhang ei lai kha ngaihtuah chhuakin nui sukin chhang laksak ve tur chuan a hrilh ta nghal a. Mister Awianga'n Fengi nena an thlalak a en lai chuan Kingdri lo lut vein a u in phone a thlalak a lo en chu en chian tumin a laksak vat a. Awiang leh Fengi te thlalak a hmuh chuan King Jui chu a thinrim leh hle tawh. Fengi chu engvanga la hmu fo nge a nih zawtin Awianga lah chuan a phone pe let turin a lo hrilh ringawt thung a. King Jui chuan lawm lo zetin Hmeichhe tam tak an awm laiin tinge he nu ber kher hi i ngaihven tlat a? a tih leh chuan a buaina tur a awm loh thu leh lo inrawlh loh tur a tiin a hrilh leh hmak a. King Jui chu thinrim takin a chhuak tau zui hmak. A room ah lutin a bungrua ah chuan a chuan ta nghek a, a hnu chuan Fengi leh Awiang thlalak chu Monica-i kha a thawn zui leh nghal zat. Fengi chu en liam mai mai chu a la tum bik lo. Fengi hna a kal leh chu Monica-i khan a lo melh rum nasa leh tawh hle a, Awiang nena an thlalak kha a hmu ve vek bawk nen Fengi chu a thik ru hle a, hauhna tur phet zawngin a hna pek a khawi zawh tawh leh tawh loh te chu a zawt a, Fengi lah chuan a tam em vangin a la zawh loh thu chu a lo sawi mai. Monica-i chuan rang taka zo nghal tura tiin meeting na pawh chuan chhut ve chu a rem ti lo zui a. Tichuan, Fengi chu document enfiah ngai bawk nen lehkha pawimawh dahkhawmna room ah chuan inkhung chawtin a buai zual hle a. Chulai hmunah chuan kum tam tak liam tawh a a pa te contract sign na lehkha chu hmu chhuakin mak a ti em avang chuan thla chu a rukin a la ta vek a. A thlalak ho chu Diane hnenah hmuhin a contract ah chuan dik lo riau awm chuan an hria a, mahse a ziak a lak fiah lo em vang chuan eng tak nge Diane pawh chuan a hre mai thei bik lo. A hnu chuan Fengi chuan Kinia chu hmuh lehin Kinia pawh chuan thil dik lo eng emaw tak awm chuan a hria a, chu aia chianga document ho chu thla la leh tur chuan a hrilh zui a. Mahse, Fengi chu hmuna kal leh chuan chulai room chu lo inkalin hnathawkna zawng tana a luh theih loh thu hi a lo intar a, a hma kha chuan Monica-i khan a hruai vang chauha luh thei kha a lo ni bawk a. Kinia chu biahin file ho chu a en thei tawh lo thu te chu a hrilh ta dap dap a. Chutia an inbiak zawh chuan Kinia bialnu kha hmuhin mahse mipa dang nen inhaw lo tih hriat takin an lo kal dun chu Fengi chuan mak a ti hle a. Ani pawh chuan Fengi a rawn hmuh chu mak a tiin a hlauthawng ve hle a. Mahse chu pa chu a thian a nih thu chu a lo sawi ve tlat a, mahse an khawsa ziahah chuan thian chauh angin an lang si lo. Fengi chuan Kinia a bum chu thinrimin a hau ta nghek a. Kiyani pawh chu lo chang ve in chutia an inhnial hrep hnuah chuan an inkalsan ve ta chauh a. Fengi chu Kinia an a bialnu duhzia a hriatpui ve vek bawk nen a rilru chu a lo natpui ve in a thinrimpui hle a. A tukah chuan thil a nei ho naah chuan Fengi chuan Kinia chu Kinianin mipa dang nena a kawp thu chu sawi chhuakin Kinia pawh chu a lo chhawng ve hle a. Kiniani lah chuan lo hnial ve tlatin a thinrim zawk zawkah changin an dawhkan chu a thawhsan ta hmak. Kinia chuan a umzui nghal vat bawk. Muyun chuan, I chet dan kha a nun rawng hle mai, a lo tih chuan, Ama cho chhuah lawm, tiin ngaihsak loh hmel zet chuan menu chu a ensan leh ta daih a. Kinia te pahnih pawh inthlem lungawi leh hramin an pahnih chuan hmun danga thil ei tur chuan an kal a. Mahse, Kinia ni washroom a kal lawk hlana a phone message rawn thleng Kinia an ensak chuan Fengi thusawi chu a dik ngei tih hre chhuakin hun rei tak a lo duh ve tawh ni vangin a rilru chu a na ve hle a. In lama a thlah haw hnuin a bialpa pakhat zawk nena an chhuak dun leh nghal tih a hmuh phei chuan tih thei nei lovin an piah chang chuan a lo thlir ta reng ringawt. A tukah Fengi leh Kinia inhmuh tum chu an inhmuhna bul lawkah Kiyani leh a bialpa chu hmu lehin tun tum chu Kinian pawh insum thei tawh ngang lovin an lam chu panin a mipa zawk chu kut thlakin a va hnek ta chawrh a. An insual buai chu a ni ta nghal mai. Kiyani chuan lo dang ve in Fengi pawh chuan a va chhel ve nghal a, mahse Fengi chu lo vai tlu palhin a ke chu a ti na tih Kiniya an a hriat chuan Kiyani vawnna chu thing thla hnawkin Fengi chu a ngaihven san ta daih a, a ke nat avang chuan pawmin a kalsawn pui chu Kiyani chuan an thla laksakin Muyun chu a thawn zui ta nghal a. In lamah Fengi chu hruai haw in a ke naah chuan damdawi te hnawih in Kinyan chu a inthiam lo hle a, thil an ei hman tak lo vang chuan in lamah chuan ei in Fengi chuan Kiyan chu a hnem ve mawlh mawlh a, mahse Kinya chuan engkim chu a hma daih atanga a hriat tawh thu le, mahse Kiyani chu a duh em vangin A hmangaihna vang tal pawha a sim beiseiin a kawp tih hre reng mah se a en liam thu leh mahse tun thlenga a la sim lo chu a rilru nat thu sawiin vawn beh tlat duh mah se a kalsan a ngai tih sawiin Fengi hmaah chuan a chap ta hial a, Fengi pawh chuan lainat zetin a lo en ngawt ngawt. Muyun pawhin Fengi leh Kinia thlalak chu dawngin Fengi'n Kinia duh thin tih a hre ve reng bawk nen a thin chu a rim leh hlur tawh. Rang zetin lep chhuah sanin Fengi hmu tur chuan a kal ta nghal a. Mahse Fengi te in kawt a thlen chuan Kinia leh Fengi inthlah lai chu hmuhin an hlim hmel em avang chuan a pawh duh ta lo. Zanah Fengi mu tur chu kawngka an rawn kik avang chuan a hawng leh a, Muyun a lo ni. A ngaihṭha thei ngang lovin zan lamah Kinia nen an inhmu tho em tih en tur hian a lo kal hi a lo ni a. Fengi chuan a ke na chu a hmuh hlau takin a lo hup vat a. Mahse Muyun chuan hmu ta thoin a tuamna te chu a thlaksak leh ta zawk a. Fengi chu Daian awm tawh lo bawk nen an in lama let tawh mai tur chuan a sawm leh. Mahse Fengi lah chuan a lo duh tawh bik si lo. Chutah Muyun chuan awm hnaih thutin Fengi chu a bawh titih a, Fengi pawh chu a lo zam ve hle. Nangmah chauh ai awm chuan ka ngaihtuah che a, a ti sup a. Fengi chuan rang zeta nem sawnin kawngka ah chuan a nem chhuak dawr dawr a. Eng thil pawh sawi la ka lo haw tawh dawn lo, a ti zui zat bawk. Muyun chuan, Zan ai thawh atin tukverh atanga zuan thlak te i tum thin a nia, fimkhur ang che, tiin a au zui a. Fengi chuan tih ngaihna chu a hre lo lutuk. A mut dawn chuan a room chu a en dik kual ta vel a, tukverh te chu a khar phui vek a, a mu ngam ta chauh. Muyun pawh haw ta mai loin Fengin harsatna tawh a, Zanlaia thaw at a, kawngpuia kal leh mai hlauvin zankhuain in kawta waiting sheet ah chuan a thu tlaivar ta chhak a, khawvar hnuah chuan a haw ve ta chauh. Muyun chuan Fengi ngaihtuah vang chuan engtik lai pawha a awmna hriat theihna turin Fengi tan liau liau sana siam sak a, Khawi hmunah pawh awm se, a zawng hmu thei dawn tih a hrilh a. Diane in atang chuan let leh tawh mai turin a sawm leh a, Fengi lah chuan a lo la hnial a. Chutia an tawng vel chu an pia hmeichhe pakhat chuan lo hriain in luah tur a neih thu chu a lo sawi vat a, in en tur chuan an inzui chhuak ta hlawm. In tia apartment pakhat niin room ruak hi a lo nei a, a zim a mahse a luahman chu a tlawm bawk nen Muyun chuan sawisel deuh mahse Fengi chuan mi pakhat len nan chuan a tawk lek alawm tiin luah chu a ti tlu zui ta nghal bawk. Fengi chu a hna lamah a dan ngai tein an la chhawr rim hle a, tunah phei chuan hna neih belh lehin Mister Thomas-a nena an project khawih tel a ngai tawh bawk si. Mahse, Diane vang tal chuan theihtawp chhuah duhin a sawisel ngai lo. Mister Ouyang pawh chuan ngaihven ru rengin Fengi chu hnaih tum viau thin mah se, Fengi erawhin chutiang rilru a laka a put ve loh vang chuan engah vak a lo ngai lem lo thung. Zan tlai taka a hna changa haw chuan lift a lo chhiat avangin step ah chuan a kal a, rap sualin a ke chu a ti na zui. A nun hahthlak ve lutuk ngaihtuahin a lung chu a chhe thar hle a. Muyun chu rawn lang hlawlin chutah awm tih a hria chu mak a lo ti hle a, mahse a sana pek vang tih a hre leh hnuhnawh. Muyun chuan inthleng chu pawhawhin Fengi ina lut tur chu Muyun chuan pawt ding lehin hun rei tak a lo zep ve ngar ngar chu inpuangin Fengi chu a duh thu leh a bialnu ni tur chuan a sawm ta thut. Fengi pawh a chhawngin mak a ti bawk nen chhan mai ngaihna chu a hre lo va, lai zet chuan haw tura tiin a luhsan ta daih. Mahse, Muyun chu a haw lo tih a hmelah chuan a lang reng a, chu mai bakah Muyun-a thusawi avang chuan a awmdan danglamin a thinphu te chu a rang ve dat dat a, Muyun chu a kawngka atang chuan a en thla leh ta ringawt. An contract angin a inluahna nu uite chu zanah kai chhuakin chutah chuan Muyun nen inhmu lehin Muyun chuan a pan vat a, Fengi chu a hmaa a thusawi vang chuan a lo lai chhe lutuk. Engvanga chuta lo awm nge tih chu a zawt a, chulai atanga a lo ven thin thu chu a sawi a, a uite kaih chu a laksak nghal bawk. An pahnih chuan kal kualin Muyun chuan a duh thu a sawi kha a chhanna pek a inbeisei thu leh mahse a inngaihtuah chhung chu a nghah theih thu te, a pawm ve hma chu a lo nghah tur thu te a sawi a. Fengi chuan thu dang lo sawi daihin thosi an tam tawh bawk nen tiin uite chu lahin building lamah chuan a luhsan leh ta daih. Fengi chu thawk rim viauin a hnaah chuan a rilru zawng zawng pe mah se, Monica-i khan Mister Ouyang-a hnenah result a submit chu Fengi kut chhuak ho ni lovin ama tih ang vekin a sawi a, Fengi chuan lo hre vein a ngawih bopui mai bik lo. A va inrawlh ta vat a, ama data siam na na chu a hrechiang bawk a, Mister Ouyang pawh chuan Fengi chu a rin zawk bakah a taksa tuar khawp khawpa thawk nasa lo tur chuan a lo hrilh a, Monica-i chu a thil tih kual dan avang chuan hau zuiin Monica-i chu a lawm lo zual hle thung. Fengi chu damdawiin lam atanga lo biain rang zet chuan damdawiin lam chu a pan a, Dayan chu chhuah a lo tum tawh hi a lo ni. Mahse Fengi chuan rem ti lovin a natna pawh a la dam lo va, damdawi an ngaihven sak mek thu sawiin nghak rih hram tur chuan a ti a. Dayan pawhin chutiang taka Fengin a ngaihtuah vang chuan hnial duh ta bik lovin awm chu a ti tlu leh. Fengi chuan thil thleng te chu hrilh ve in Kinia leh a bialnu an inthen tih a sawi chuan Dayan chu a lo chhawng hle a, chu mai bakah Muyuna'n a duh thu a hrilh tih a sawi phei chuan a tui in chu a lo phuh thawt. A chhan dan a zawh chuan chhanna a la pek loh thu leh a rilru buai thu te, a dawnsawn dan a la thiam mai loh thu te a sawi a. Diane chuan, Ngaihtuah vak tur a awm em ni? Muyun hian a ngaihsak ang che hian tuman an ngaihsak lo ang che. I chhungkua anga i en lo rau rau a nih chuan i kawp thei loh chhan pawh a awm hleinem a lo tih sak a. Tichuan, a haw lamah Kinia nen intawkin thil ei pah chuan an ti ti a. Kinia lah bialnu then rilru na ni bawk, Fengi lah hna lam buaina leh Muyun ngaihtuah bawk nen An hmel atang chuan an hlim lo tih chu a hriat ngawih ngawih a. An inthlah dawn chuan Kinia chuan a lo duh ve thin avanga lawmthu hrilhin a mit a tih var sak vang chuan lawmthu te a hrilh bawk a. Ka kuah thei che em? a tih chuan Fengi pawhin thian kan nia lawm tiin a lo remti ve mai a. An pahnih chuan inkuahin Fengi chuan a tuar chhuak em em ang tiin a hnem ve bawk a. Chutia an awm lai chuan King Jui thiannu khan lo hmu fuhin an thla chu a lo laksak ve bawk. Fengin a kal dawn chuan Muyu nana pek naute lem chu thlauvin Kinya chuan a lo chhar sak ve bawk a. A tukah Muyun leh Kinya chu basketball practice dunin Muyun chuan a hmel dik lo chu a chhan a zawt a. Kinya chuan a bialnu nen hun rei tak an inkawp tawh hnuah an inthen a, a tuar ve deuh thu chu a sawi mai a. Chutah a bag atanga thil a la chhuak tur chu Fengi naute lem chu a rawn tla ve nawlh. Muyunan a hmuh chuan chhar vatin Fengi ta a ni tih chu a lo hai lo bawk si. Kinya chuan a bialnu then tawh si a, Fengi lahin a duh thei zia hre vek bawk siin a rilru chu a lo buai ru hle a. Fengi chuan Kinya chu a ngaihven tha leh mai ang tih a hlau a ni. Naute lem pawh chu keiman ka lo pe mai ang tiin a laksak ta daih a. Fengi pawhin Jehui hmuhin Muyuna'n a duh thu a hrilh chungchang vel chu inthiam chiah lo hian a hrilh a. A chhan pawh Jehui hian hun rei tak school an kal ho lai atang tawh a Muyun hi a lo duh ve char char tawh vang a ni. Mahse Jehui chuan engah vak lo ngai lovin unau dik tak an ni ta si lo va. Khang hun kal tawh a a lo ngaihsakna leh hmeichhe dang a lo melh miah loh chhan te chu Fengi vang a ni tih ngaihtuah chhuakin kei ang hmeichhia pawh min hnar thei danah khan mak ka ti reng a, a lo ti fel then. Fengi pawh Jihui rilru a na lo tih a hriat chuan a hahdam huai a, Jihui bawk chuan Anih chuan engtia chhan ngei tum a tih chuan a hriat loh thu chu a lo sawi ringawt. I duh ve lo em ni? I lakah a felin a ngaihsak em em che a a tih leh chuan Fengi chuan a duh loh thu pawh chu sawi loh chuan bathroom kal chhuan lamin a thawhsan ta daih a. Jihui pawh chuan a awmdan chu hrethiam takin Fengi pawhin Muyun chu a hnar bik lo tih hriain a nui sak a. Muyun pawh Fengi inah kalin a room ah chuan eng eng emaw a va dah sak a, Fengi room luahna nu lah chuan chhe lo a tiin in lak mak tha chu a lo tum ve lutuk. Muyun chuan WeChat a biak pawhna dilin phur zet chuan a lo pe vat a. Muyunan Fengin harsatna neih chuan min lo hrilh vat dawn nia tiin a chhuahsan a. Chu nu lah chuan a chhuan lamah ngaihsakin ama number a nei duh vang hrim hrim ah ngaiin a lo hlim vel lutuk. Fengi rawn haw chu a room ah lutin a khum lu zawnah tukverh lem lo intar a hmuh chuan mak a ti hle a. A room luahna nu lo kalin Muyuna'n a rawn tarsak a nih thu leh unaupa a neih fel thu sawiin Ka biakin min reply lo a, ka number min dil ve si, hmeichhia hi a ngaihven lo nge, a zei lo ve hrim hrim a ti zui nuah nuah a. Fengi chuan a naute lem tih bo pawh chu hmuhin Muyun a lo dah a nih chu a ring nghal tawp a, Muyun chu text a lawmthu hrilh mai a tum a, a hreh leh deuh bawk si. A tukverh lam chu panin kawngpuia Muyuna waiting sheet a thu chu enin a nui ve sak a. Muyun chuan chhun lamah hna thawk hah viau mah se zan lamah Fengi chu a thaw at a, a vah chhuah mai loh nan a veng deuh chawt bawk a. A vawt ti hmel fengin a hmuh chuan ngaihtuah ve leh siin a puan sin tur pek tumin inhnuai lam chu a pan zui ve leh ta ringawt. Fengi chu Muyun bulah chuan va kalin a puan ken chu a sin tir a, haw a, in lama a hna chu va thawk zawk tur chuan a hrilh. Muyun chuan chulai hmun chu nuam a tih thu leh amah a ven pah theih thu chu a lo sawi chuan Fengi chuan ven a ngai lo a, security pawh an awm vek a, pawn chu a vawt a, chuvang chuan a dam lo mai ang tiin haw tur chuan a hrilh leh. Muyun chuan, Ka dam lo i hlau a, min ngaihtuah chuan lo haw leh zawk mai rawh a lo ti ve bawk si. Hahthlak ti zet a a bula thu thlain, Ngaihtuah ka ngai lo ania tiin buaina a tawk emaw nih pawhin a sana hmang chuan a awmna hriat theih vat tur thu chu a sawi a. Muyun chuan lo kuah thutin Fengi chu a lo tal ve vat a, mahse a tal chhuak zo chuang lo. Muyun chuan, I kianga ka awm hian ka hahdam ber tiin an pahnih chuan an in en vang vang a, Fengi chu lai zet chuan tho hluaiin, Haw rawh, ka thuiawih dawn lo maw? tiin Muyun chu en a. Muyun chuan pan hnaiin a hma zawnah chuan a kun hniam a, Aw, dawn lo, hetah ka awm ang, naktukah pawh, a tawk lehah pawh ka lo kal zel ang a tih chuan Fengi chuan chhan ngaihna hre lovin a tlansan ta daih a. Mahse a hmanhmawh luat a, a slipper lehlam chu a la tlansan zui. Bai suih suih a a let leh chuan Muyun chuan a lo bun tir a. Fengi lai leh zak lutuk chu a tha lawm, i duh duh danin awm rawh tiin a tlansan nal nal a. Muyun a hmuh theih loh chinah chuan dingin boruak kham lo ang mai chuan a thawk a rangin lum tiin a inzap vel a. Muyun chu bih leh dek dekin Muyuna'n a lo en ve reng avang chuan a biru leh nghal vat a. Nui sakin building lamah chuan a let san zui a. Muyun pawhin haw mai chu tum bik lovin Fengi veng pah chuan hna chu a thawh zawm leh mawlh mawlh. A tukah pawh chuan Fengi te class bang chu Muyun chuan lo nghakin Fengin Muyun a hmuh chuan lai che leh hlein be lo chuan a kalsan leh nal nal a. Muyun pawh chuan um zui ve nghalin Kei aiin i bawpa tawi a nia, min tlansan thei ring em ni? a tih chuan a lo lawm lo lutuk. Muyun chuan eitur lo ken sakin cafeteria ah a free in an pek thu chu a sawi a, Fengi chuan a ei duh loh thu leh cafeteria ah tuman tiffin in eitur an pek chhuah ngai loh thu chu a lo sawi ve bawk a. Muyun pawh inpuang ve leh in ama siam sak a nih thu chu a sawi takah chuan Fengi pawh chuan ei ve leh maiin an pahnih chuan an inpawh leh tawh hle a. Muyun chuan a ngaih thu leh a eitur siam te a ei chak leh tawh thu te chu a sawi bawk a. Chutia an awm lai chuan King Jui thiannu khan thla lo la lehin King Jui chu a thawn a. Chutia Fengi leh Muyun a awm dun leh chu King Jui chuan thikin a thin chu a lo rim leh hle a. Phuba lak tum ranin Monica-i chu a call zui leh nghal zat. Mister Ouyang pawh a inah insawi zui pahin Monica-i video lo thawn chu a en a, a tir chuan Fengin hna a thawk nasa tih a hmuh chuan a lo hlim ve hle a, mahse file pawimawh a en ru tih a hmuh chuan a nui hmel pawh chu a bo nghal hmak. A tuka Fengi hna kal chu Monica-i chuan parking-a a car chhungah document la tur chuan a tir a. Fengin parking-a Monica-i car a zawn fe hnu pawh chuan a hmu thei lo. Office-ah chuan beidawngin a let leh a, Monica-i a hrilh chuan a car a ken theihnghilh thu leh a lo hrilh theihnghilh daih thu chu a lo sawi a. Fengi hna tam tak nei bawk nen chutianga engmah lo maia a ti buai chu thinrimin an inhau ta chiam a. Mister Ouyang lo kalin Fengi chu a office ah chuan a ko zui ta bawk. Fengi Mister Ouyang a office a luh chuan a hauh hrep a rin laiin Mister Ouyang chuan chhiman to hmel zet leh dress lo hmuhin Zan inah an company tana mi pawimawh tak an hmu dawn a, amah kalpui turin a partner ah chuan a lo sawm a. Chutih lai chuan Monica-i lo lutin engkim chu a rawn hre ve bawk nen a thin chu a rimin Fengi chu a thik leh hle tawh. Mahse Fengi chuan Mister Ouyang a sawmna chu lo hnarin Hna a ngah bakah intern chauh a nia, amah aia Sangte kalpui zawk tur chuan tiin Mister Ouyang pawh chuan a chhawr zawk ngei a rin thu te chu sawiin a chhuahsan a, Mister Ouyang-a pawh chuan a en zui ve reng bawk. Zanah chuan Fengi chuan a tukverh atang chuan Muyun a chhut thinna lam chu a en a, a tlai tawh viau nan Muyun chu a la awm miah lo bawk nen a lung chu a awi lo ru hle a. Ka lo kal liang a ti reng sia tiin a phun niah niah a. Lehlamah Muyun chu an la practice vangin a la haw hman lo hi a lo ni. Chulai hmunah chuan Ji Hui pawh lo kal ve in Muyun-a a rawn ko leh lauh lauh chuan Lindy te thianza chuan hnaih lo turin an lo hrilh ve leh bawk a. Muyun kalsawn tur chuan a phone ah message dawngin Fengi leh Kinia inkuah lai kha a lo ni a. Muyun chu a chhawng bawk nen a phone chu a melh ngawt ngawt a. An piah chang King Jui chuan lo en ve rengin thlalak pawh chu ama thawn ngei chu a ni bawk. Muyun te chu an practice zo, thil in turin an kal kawi a, Ji Hui pawh chuan a zui ve zel bawk. Midangin hlim em em a hun an hman lai chuan Muyun chuan Fengi leh Kenya ringawt ngaihtuahin a hma a in tur chu a in nghek nghek a. Fengi chuan a duh ve loh ah ngaiin a rilru chu a na hle bawk a. Ji Hui lah chuan tunah chuan a duh tawh loh tur thu leh chu pawh Fengi vang chauh tih sawiin Fengi chu a tana mi pawimawh tak a ni a, a ken zawk tur thu te chu a lo sawi ve bawk a. Lindy chuan Tu maw i duh a i duh tawh loh tur chu a lo ti a. Ji Hui chuan a lo nem sawn vat. Jehui chuan Lindy chu lo va haw hmasa tura tih chuan Lindy chuan a thlah tur thu chu a lo sawi ve tlat a, mahse a rui bawk nen Jehui chuan a hnar haw thei ta hram. Pawn lam atanga Lindy-a'n Jehui chu rawn ko lehin, Ka duh lutuk che ania. Engtik lai pawhin ka veng him ang che a rawn tih chuan Jihui rilru pawh chu a hneh ve hle a. Muyun bulah chuan thu lehin a rui chu a cute a tih em vangin Fengi hmuh tir ve tumin Fengi chu a video call a. Fengi video a Muyun a na hmuh takah chuan rilru na zetin engvangin nge Kinia kha i kuah tiin a zawt a, a awm dan chu Fengi leh Jihui pawh chuan mak an ti hle a. Fengin an awmna zawh chuan Jihui pawh chuan a lo hrilh ve vat a, Fengi pawh hmanhmawh takin chulam pan chuan a kal ta nghal. Muyun te bul a va thlen chuan Jihui chuan enkawl tha tura chahin a kalsan zui ta vat a. Fengi chu Muyun bulah chuan thu thlain lainat zet chuan a en a, Muyun chuan rui chungin Kinia a kuah chhan chu a zawt mawlh mawlh a, a rilru chu a lo nain a thik hle a ni. Amah lo chu tumah hnaih a phal loh thu leh midang a ngaihsak chuan a awm zawn chu a lo nat ve thin thu te chu a sawi a, Fengi pawh chuan khawngaihin inthiam lo tak chuan a kuah ta vat a, ngaihdam chu a dil zui mawlh mawlh bawk. A tlai tawh vangin Fengi chuan haw pui tumin an inkuah kal ve tawk tawk a, Fengin taxi phar din chuan Muyun chuan lut duh lovin a lo khar hmak a, Taxi ai chuang thei lo a lo tih vang chuan driver pawhin lungawi lo zetin chuang dawn lo chunga an phar ding chu hauin a tlansan zui leh. Tichuan an pahnih chuan an inkuah kal ve leh zel a, Fengi ha tawh lutuk chuan chawlh puiin a awm dan chu hau hlak hlakin, Khatianga rui chhia ai awm leh chuan ka lo kal tawh miah lovang a tih chuan Muyun chuan Ka thinlung nat vangin ka rui a, chu thinlung chu nang chauhin i ti nain i ti dam thei a tih chuan Fengi chu a lo lawm ve hle a. Muyunan fawh tuma a hnaih chuan Fengi chuan a kutin a lo dang leh vat. Tichuan kal zelin ke thaka inthleng tur chuan tih ngaihna ngang a awm si lova, hotel ah chuan a luhpui ta tawp a. Room an hman man an pek dawn a, Muyuna wallet a en chuan museum a a thla a lo lak ruk sak kha hmuhin Fengi chu a nui sak a. Room ah chuan indah lutin Muyun chu a mut tir fel hnu chuan chhuahsan leh mai a tum chu Muyun chuan a lo pawt let hmak a, Fengi chu a lamah pawt hnai zelin kalsan lo tur chuan a ti a. Fengi chu tho leh hluaiin haw a tum chuan Muyun chu khum atangin a lo tla leh si. A lian bawk nen zo lo chung chung chuan hlang chho lehin chutianga an inbuaipuina ta reng rengah chuan Fengi chu a inrin hmain Muyun chuan puan chuan tuam vekin Fengi chu a che thei lo zui der. Zingah Fengi harh chuan Muyun chuan hnai takah hahdam hmel zet chuan a lo en reng tawh a. Fengi chuan chuta an awm chhan te chu a sawi fiah zung zung a, I lakah remchang lak ka tum miah lo ania a ti zui a. Muyun chuan Kinia nen khan in inkarah eng nge awm, engvanga inkuah nge in nih a tih chuan Fengi chuan a duh duh ngaizawng a, buaipui turin a zalen thu sawiin a thawhsan ta daih a. Muyun chuan a en zui reng ringawt. Office lamah Fengi thlen chuan Monica-i chuan document chu a lo dil vat a, mahse Fengi'n nizanah a khawih hman loh thu sawiin hun pek bel tur chuan a dil a. Monica-i lawm lo chuan hau leh hrepin chutih lai chuan Mister Ouyang-a lo lut ve a, an buaina chu a zawt vat. Fengina lo sawifiah chuan a hmanhmawh thlak loh kha, kha thil kha chu tiin bakah Thomas-a nen project khawih lai an neih vangin Fengi chu hna pe tam vak lo turin Monica-i chu a hrilh zui a, thinrim zetin Monica-i chu a kalsawn nghal. Fengin lawmthu a hrilh chuan Aw-Yang chuan Eisiam i thiam hle tih ka lo hria a, min rulh let nan i hman hunah eitur min siam sak la a tih chuan Fengi chuan mak a lo ti lutuk. Office-ah Fengi awm lai chuan Monica-i lo kalin thil pawimawh ti tura airport-a an kal chhuah ngaih thu chu a hrilh a, Fengi chuan motor a chuan thei lo thu chu a lo sawi vat. Monica-i chuan lawm lo zetin, Hnathawk zawkin duhthlang theiah i inngai em ni? a tih chuan Fengi pawh chuan engmah sawi lo chuan hreh fe chuan a zui leh ta mai. Monica-i nena airport lam an pan lai chuan Fengi chu a natna lo chhuak lehin a awm nuam lo leh tanin nikhua chu a hre lo zui ta nghal a. Damdawi ina a harh leh chuan a bulah Muyun chu a lo awm reng a, engtin nge chutah a awm tih a lo hriat a zawh chuan a sana atang a nih thu chu sawiin Fengin a bag a hmuh chuan amah vangin class a chhulh tih hrethiamin class lama let leh tur chuan a ti a, mahse Muyun chuan a kut chu vawn sak vatin a pawimawh ber thu leh a enkawl tur thu chu a lo sawi ve tlat. Tichuan, damdawi inah chuan awmin Muyun pawh chuan a awmpui deuh chat a, Fengi rilru hneh ve ngei tumin a thianpa hnen atangin hmeichhe rilru hneh dan a hriat ang ang chu a zawt a, a thianpa pawh chuan a lo hrilh ve zel a. Fengi chu a hna khawih mekah chuan a fak mawlh mawlh a, Fengi lahin, Vawi tam tak ka tisual tawh a, ka ti tha chu i ti tho em ni? Min hmusit zawk em ni a? a lo ti zek a. A hnu chuan Muyun chuan Fengi chu pawnah pawm chhuak lehin Fengi lahin Thosi an tam si tiin a lo hau leh zek. A vawi thumna atan chuan thil pek pein perfume chu a pe teuh a, Fengi chuan Ka rimtui lo min ti em ni? a ti leh bawk si. Muyun pawh chu a beidawng lutuk. An pahniha an awm dun lai chuan Kinia lo kal ve in Fengi dam lo chu a rawn kan ve a, mahse Muyun chuan lo thik leh hle in lo be tha vak lovin an mamawh loh thu chu a lo sawi hmawk. Fengi chuan lo hau in Muyun lah chu ti tau in a chhuak ta daih a. Kinya chuan Fengi chu Muyun chanchin hrilhin an naupan lai atanga thian ang chiah a en chhan pawh Muyun-a rilru a hria a, Muyun hian a ta hauh thin em em a, Fengi chu Muyun-a ta bikah a ngaih vang tiin Muyun hian nang lo chu ngaihsak leh ngaihven tak tak a nei ngai lo, chuvang chuan tawrh tir vak tawh lo hram rawh a tih chuan Fengi pawh a lo nui sak mai. Pawnah Muyun bulah chuan a va ding a, Muyun a titau chu thlem a tum a, Muyun erawh chu a lo la tum hmuk thung. Fengi chuan, Kinia an thei min lo ken sak a, tia bar a tum chu a lo duh lo. Mahse Fengi chuan a ei luih tir leh ta hram a. Fengin ei ve tum erawh chuan Kinia pek a nih vang hrim hrimin ei chu a lo phal lo. Fengi chuan Kinia nena an inkar chu sawifiah a tum lai chuan a phone lo rihin Mister Ouyang a lo ni a. Daian enkawl dan tur leh a damdawi an hmuhchhuah tawh thu chu a rawn sawi a. Fengi lawm leh hlim lutuk chu Kinia nena an inkar sawi a tum pawh chu sawi ta lo chuan Daian hrilh ve tur chuan a kalsan ta daih a. Muyun chuan en zuiin, Engtikah nge i thinlung min hawnsak ve ang le? tiin a phun sup a. Zanah Mister Ouyang chu Feng hmu tur chuan kalin Muyun-a nen chuan an intawk a. Fengi room a luh mai a tum chu Muyun chuan lo phal lovin a mut tawh thu chu a lo sawi tlat. Mister Ouyang chuan Thomas-a nena an project hlawhtling chu lo entir ve turin file chu a pe ta ringawt a. A pangpar a pek dawn chuan allergy a nei a lo ti hmuk a, Awiang pawh chuan pangpar nen chuan a let san leh ta ringawt. A tukah Fengi pawh damdawiin atang chuan a chhuak ve dawn tawh a, a insiam mawlh mawlh lai chuan zan lama Mister Awianga file rawn ken chu hmuhin Muyun hnenah chuan Mister Awianga a lo kal em ni? Tinge ka hmuh lova a ti vat a. Muyun chuan zan reiah a lo kal a, a muthilh tawh vangin a kai tho ta lo tiin a lo hrilh ve bawk. Dayan pawh chuan Fengi chu a dam tawh lawmpui nan pangpar nen chuan a rawn kan ve a. Fengi chu lo lawm hle in pangpar chu a hnim vang vang a, a rimtui tih thu te chu a sawi a. Muyun chuan a lo thik leh lutuk tawh. Kal vat vat ang tiin a laksak ta daih a. Zan lama Awianga pangpar pek tur pawh kha allergy a nei vang lam ni lovin a thik vangin a lo laksak duh lo hi a lo ni. Diane chuan a lo hrethiam ve hle a, a rukin a lo nui suk suk mai. Kawnga Diane leh Fengi an inbiak mawlh mawlh lai chuan an hnungah Muyun chuan rum fe in a melh a, a zui ve zel bawk. An pahniha an nuih dun a, Fengin a hre chang lek lo te chu thinrim chunin a pangpar kenah chuan a chuan a, a pawt chil mawlh mawlh a. Fengi chuan pan hnai thutin, Tinge pangpar chu a par a tlem tak viau a? tia zawh chuan Muyun lah chuan, Ka hre bik lo tiin an man chhuah hlauin a kalsan nal nal a, Fengi chuan a chhan zawtin a um zui leh nghal vat. Daian pawhin an awm dan chu a lo nuih leh tawp. Hun a kal ve zel a, University graduation day an hmanna ah chuan Jihui nen chuan kalin chutah chuan Muyun pawh a rawn lang ve leh hlawl a, Fengi te chu pan nghalin Fengi thawmhnaw hak chu a taksa lang tam tiin a kawr chung chuan a khuh leh hmuk a. Jihui chuan ama chei a ni bawk nen chutia a rawn khuh bo vek chu a lo lawm lo lutuk. Muyun lah chuan tihian a nalh daih zawk tiin Fengi chu party na chang chuan a kai chhuak zui daih a. Pawn lamah chhuahpuiin Fengin lamna hun an buatsaih tep tawh a, a lam ve duh thu a sawi lai chuan an pahnih chuan chu laia an lam dun thei thu sawiin chumi rualin chhung lamah music chu a lo ri nghal a, Muyun pawhin Fengi chu lampuiah sawmin Fengi pawh chuan a lo remti ve mai a. Tichuan, inchhung lam ho lam rual chuan an pahnih chuan an lo lam ve a, hun hlimawm tak an hmang dun a. An lam zawh chuan Muyun chuan Fengi chu kiss in chutah a rilṭam thu chu a sawi nghal zat. Fengi pawh chuan eitur a laksak tur thu sawiin a tlan luhsan leh ta nghal vat. Fengin Muyun a eitur a zawn sak lai chuan Kinya nen chuan inhmuhin an inbe leh lai lawk a, Muyun pawh rawn lut ve lehin chutia a lo nghah reng laia Fengin Kinya lo thutpui leh daih chu a lawm lo leh hle a. An kiangah chuan va kalin Fengi chu a duh duha a awm theih tawh tur thu leh a zar buai tawh loh tur thu sawiin lungawi lo tak chuan a chhuahsan a. Pawn lamah Kingjui chu hmuhin Kingjui chuan a car a lut turin a lo sawm ve bawk a. Muyun pawh a lawm loh em vangin Kingjui sawmna chu a lo pawm ve ta hmiah. Fengi chuan rawn um zuiin Kingjui nena an inphur chhuak a hmuh chuan lawm lo hlein inchhung lamah chuan a lut zui leh hmak a. Thinrim taka intur a dawm lai chuan Ji Hui lo langin party na danga intihlim tura kalpuiah chuan a sawm a, Fengi pawh chuan a lo remti ve mai. Vanduaithlak takin an kalnaah chuan mipa sual deuh deuh tawngin chu mite chuan bumin an thu a inhmu lo va, Fengi leh Ji Hui chu an tlanchhia a, chu mite chuan um nghalin Room pakhatah an inkalh khum thei hram a, mahse an rawn hmuh hman vangin pawn lamah an lo chang reng a, chhuak tur chuan auin an chhuah hma chu an nghah reng tur thu an sawi bawk si. Fengi leh Jihui chuan hlauthawng hlein tihngaihna an hre bawk si lo. Lehlamah Muyun pawn Kingjui chu an in lamah a zui haw a, Kingjui chuan an graduate tep tawh mai dawn si a, Muyun chu a thil siam chhuah te hmangin an company a a thawh theih tur thu leh chumi aiah chuan a bialpa ni turin a lo la thlem ve mek bawk a. Muyun chuan Kingjui chu namsawnin a puihna a mamawh lo thu sawiin kalsan a tum chu Kingjui chuan kuah bet leh vatin, Engvangin nge i rilru min pek ve duh miah lova, mi tam tak min duhtu zingah nangmah chiah hi ka duh let che a. A chhan pawh i danglam bik vang a ni. Mi dangin min ngaihsak leh min en angin min en ve lo mah la, ka duhna che hi an bo thei lo. Ka kiangah i lo kal a nih chuan i tan chuan eng pawh tih ka huam asin, a ti a. Muyun erawhin a ngaihsak phah lem lo. Chutih lai chuan a phone lo riin Fengin a lo call a, lak a tum rual chuan Kingjui chuan lak khalhin, He nu vang hian min hnawl a, kei ai eng nge that bikna tiin phone chu a theh sawn sak hmak a. Muyun chuan phone chu lahin Kingjui hnenah chuan Fengi nena intehkhin lo tura tiin a chhuahsan zui hmak. Kingjui rilru chu a na ve hle a. Fengi chu call letin mahse a lak theih loh vang chuan a location chu enin taxi lo kal chu a phar nghal a, Fengi awmna lam pan chuan a chhuak zui nghal. Fengi te pawh an lo la buai hle a, Muyuna'n phone a lak theih tak loh ah chuan Kinia zawk chu a be leh a, chuvanga Muyun pawhin call tlang thei lo kha a ni reng bawk a. Kinia pawh Fengi te awmna chu thleng chawp chilh nghalin Fengi te pawh Kinia aw an hriat takah chuan an chhuak ta vat a. Kinia chuan thil awmzia te zawtin mipa pahnihte chuan bar-a an inman an pek duh loh thu leh an tlanchhiat thu te chu an lo sawi a. Jihui leh Fengi chuan an bum thuin an lo chang ve tlat a, an bum avangin an in aia tam chawi tir an tum thu te chu an lo sawi ve bawk. Kenya chuan amah chauh a ni bawk si a, Fengi leh Jihui him zawk nan hmeichhia te chu kal tir a, aman an inman chu a pek tur thu leh receipt hmuh hmasa phawt tur chuan a hrilh a, chu mite pawh chuan an lo remti ve ta hram. Kingjui leh Fengi chuan Kenya chu ngaihtuah zetin an kalsan a. Kenya chuan chu mite pawh chu zuiin an awm danah chuan Fengi te chu an bum ngei tih chu a hrethiam ve bawk a. Chutih lai chuan Jihui chuan light chu off in Kenya pawh chu a tlan chhuak thei ta hlauh. Fengi nena an tlan chhuak chu rawn hmu hmanin an rawn um zui a. Kenya chuan a lo tihbuai tur thu sawiin Chanpuitu ko tur chuan Fengi chu a tlan hmasak tir a, misual te a lo beih lai chuan Fengi chu a lo tlan chhe ve thung. Vanneihthlak lutukin Muyun nen chuan an intawk ta hlauh. Kinia an sual rawn thu sawiin Muyun pawh puih tum chuan a tlan ve nghal a. Kinia chu va puiin misualte nen chuan an insual laiin Fengi chuan police pahnih rawn hruaiin misualte pawh chu an tlan chhe ve ta hram a, police te pawh chuan fimkhur turin leh chulai hmuna zan rei thlenga awm chu a him loh thu te chu an hrilh ve bawk. Muyun chuan Fengi chu engvanga misualin um nge an nih tih chu a zawt a, Jihui nen bar a an kal vang tiin a chhang a, a inthiam lo ve lutuk. Kinia chuan lo sawi fel sak tum a, Fengi dara a khawih chuan Muyun chuan lo ngaithei lovin Fengi chu khawih ve tawh lo tur chuan a lo hrilh leh hmuk a, Kinia pawhin a kut chu a la let leh zal zal. Fengi lahin tul lo lutuk a thinrimah puhin Kinia chu a thianpa nia a laka sual lutuk lo tur a tiin a bula awmte leh zel control sak lo tur chuan a hrilh a, Muyun chu lawm lo zualin A tha lawm, ka ngaihven tawh lo ang che, i duh duhin awm rawh, buai nai tawh pawhin ka pui tawh lo ang che a lo ti ve bawk a. Tunge i puihna mamawh a? tiin Fengi chuan Kinia chu a kai ta daih a, Kinia chuan hrehawm a lo ti lutuk. Muyun pawh Fengin a rilru hriatthiam sak lo lutuk chu lawm tawh bik lovin an kal lohna lamah chuan a kal ve ta hmak a. Muyunan a project khawih mawlh mawlh lai chuan Kinia chuan lo call in Fengi nen an inbe tuem tih te chu a rawn zawt a. Muyunan chhang lo a dah a tum chu Kinia chuan la dah lo tur a tiin hriatsual a neih thu leh engvanga King Chui zui reng reng nge a nih a zawt a. Hetiang a thleng ta sa sa, Feng hian i rilru a hriatthiam a, a pan ve tawh nan che. Tun hun hi hmang tangkai la, pan hmasatu zawkah chang tawh lovin lo nghak ve tawh rawh tiin a hrilh a. Muyun chuan call chu dahin, Kan hria ang chu a ti ve sup. Fengi pawh Diane damdawi inah tlawh a, Muyun nena an inkar chu sawiin Muyun chu a dem leh mawlh mawlh a, King Jui a zui san daih dan te chu a sawi bawk a. Diane chuan, Hmeichhe danga zuia i awm dan ang chiah khan mipa dang i hnaih chuan a lo awm ve thin dawn tih hriat sak la a tih chuan, Mahse, keite chuan ka thiante chauh alawm ka hnaih cheu a lo ti vat a. Mipa leh hmeichhia ah hi chuan thian pawh ni se thla a muang lo ve duh a, Kinia laka i rilru put hre tawh tu tan phei chuan tun tum chu chutianga a awm phei chuan a thlah hlen tawh mai thei che a ni a lo tih sak chuan Fengi chuan min hnaih duh tawh i ring lo maw tiin a lo hlauthawng leh hnuhnawh hle a, Diane erawh in thawven hmel zet hian ka hre bik lo le a lo tih sak mai thung. University-a an graduate takah chuan hna zawngin Muyun pawh chu a phe buai ve hle a. Ama khawl siam chhuah chu company hrang hrang enkual tirin pakhat chuan an hnena thawk turin an lo pawm hlauh mai a. Mahse chu company chu King Jui Pate ta lo ni leh zui a. Muyun-a hriat chuan thawh leh loh mai a tum a. Kenya pawh chu rawnin Kenya chuan a hna leh mimal nun dah hrang tur chuan a lo hrilh a, Fengi nena an inkar chu a tha tawh em tih chu a zawt bawk. Muyun chuan tun thlenga a la rawn biak loh thu leh a ngaihven ve tak tak lo va, khang hun chhung zawng khan Fengi chuan a lakah eng rilru mah pu ve lovin amah zawk chu duh a zui kualtu a ni char char tih sawiin a beidawn ve tak tak tawh thu te chu a sawi a. Kinia erawh chuan buaina an tawh lai khan nangmah a rawn call hmasa ber che a, chuvang chuan a rilruah i pawimawh ber tihna a nia, nghak hram hram la, a la pawm thiam lo deuh a nih hi tiin a lo hnem ve bawk. Muyun pawh chuan Kinia sawi angin chu company a thawh chu a thlang ta bawk a. Fengi pawh a tum ang ngeiin doctor ni turin Daian damdawi in awmna ah chuan internship tiin a thawk ve a. A tir chuan a nih chak leh gym a ti hlawhtling thei chu a hlim hle a. Mahse, damlo enkawlin a then an boral a, an chhungte hreawm ti hmel te a hmuh chuan a naupan lai bawk ngaihtuah chhuakin reilo teah doctor hna chu a tan phurrit chu a lo ni chho a. Kenya leh Ji Hui chuan rawn tlawhin kawm hlim hram hram chu an tum ve bawk a. An haw tur a thlah chuan Mu Yun-a a reh tak vang vang avang chuan eng nge a na zawt a. Kenya chuan King Jui Patea company-ah hna a hmu a, King Jui nen an thawh dun thin thu leh a hna ah a buai lutuk a, mut leh thil eina hun pawh a nei lo thu te a sawi a. A pumna pawh chhuak lehin mahni lawkah An damdawi inah hian a inentir thu te chu a sawi a. Ji Hui lah chuan Fengi nena an inrem thei dawn chuang lo a nih chuan King Jui chu Mu Yun atan a tha tho thu te chu a lo sawi a, an inhmeh tho mai a lo ti vel a. Fengi chuan rilru nuam lo deuhin a kalsan a, an pahnih chuan tifuh inti zetin an innuih sak. Fengi chuan Muyuna doctor chu biain Muyuna chanchin chu a zawt a, Kinia sawi ang tak takin ei leh in a tih that loh bakah a mut hun pawh a pangai lo a, a pum lamin a tawrh zual phah thu chu a lo hrilh a, Fengi chuan a ngaihtuah leh ta hle. Muyun chu inah nuam sam lo zet ta a awm lai chuan kawngka rawn riin a va hawng chu Fengi a lo ni a, eitur siam sakin Muyun chu a eitir a. Naupang a ni tawh lo va, thil ei hun tal leh mut hun tal chu hre tur a tiin a hau zui mawlh mawlh a. Muyun chuan Min hau reng mai, a lo ti sup a. Hauh ngaiin i awm reng zel sia lawm, a lo ti let a. Mahse min hauh hian nuam ka ti, a lo tih leh chuan Fengi chuan a chhang tawh lo. An pahnih chuan thu dunin Fengi chuan intern a tihna a la rei lo hle a, mahse damlo tam tak a hmuhin a hmuh lai ngeia thi te pawh an awm a, chu thil chu a tuar reng thei angem tih a hriat loh thu leh medical line chu A tih chi a ni em tih pawh a hriat tawh loh thu te chu a sawi a. Muyun chuan lo pawt hnaiin a taksa chu a nghen tir a. Chuvang chuan nang pawh tha takin thil ei la, dam lo tawh suh. Tumah hi chan cheu ka duh tawh lo a nia, a ti a. Muyun pawh chuan kuahin thil a ei that tawh tur thu leh a thinchhia pawh a sim then tur thu te chu a sawi ve bawk a. Fengi haw tum chu Muyun chuan la uiin a vuan bet ṭung a, mahse Fengi chuan naktuk hna ka la ngaih thu sawiin chuta a awm reng thei lo thu chu a sawi takah chuan kawngka thleng chu a thla ve leh mai bawk. Muyun chuan a hna hmuh lawm nan an thian ho a, a ina inhmuhkhawm chu a rawt a, Fengi chu text mai a tum a, Mahse biak dan mai tur a hre lo, a hma anga thu pe deuha a tih chuan a lo kal duh lo a hlau si. Polite deuh taka a sawm dawn lahin ni thei ngangin a hre si lo. Kinya zawk chu a call ta tawp a, Fengi leh Jihui chu lo sawm ve turin a chah ta ringawt bawk. Tichuan, an pali chuan zanri ei hoin Fengi eisiam chu Ji Hui chuan fak sakin, Mipa chu ni ila, ka chhuah miah lo ang che, a tih chuan Mu Yun chuan dawhkan chu lo beng datin, Khatiang thui sawi dawn chuan haw leh nghal rawh, a lo ti hmawk a. Kinia chuan Mu Yun a thik thu chhiat zia a hre tawh bawk a, Ji Hui chu a lo khap ru vat. Ji Hui lahin Hmeichhia leh zel pawh a thik chu ti mah mah tiin a lo lawm lo ve thung a. Thil chu eiin Muyun leh Fengi te chu eitur inpe velin an inhnaih ta hle a, Jihui leh Kinya pawh chuan hmu ru rengin an inmelh hrek hrek a. An ei zawha Fengin thleng sil leh mai a tum chu Muyun chuan engkim a ti bik chu a lo lawm loh pui a, Kinya leh Jihui chu sil tur chuan a ti. Jihui chuan Mikhual kan nih hi a lo tih chuan Muyun chuan Fengi pawh chu inah a cheng tawh lo va, mikhual a ni ve tho a, ei a siam vek tho alawm, nangni pawn a tifai lamah inchhawk thei a tih chuan sawi tur hre lovin Kinia nen chuan an tifel ve leh mai bawk a. An pali chuan zanah horror movie enin a mood ah an cheng hlawm bawk a, an phu leh zuk zuk thin. Chutih lai chuan an kawngka chu rawn kik in an phu dawrh hlawm a, Muyuna'n hawn mai a tum chu Fengi chuan kuah bet tlatin, Ramhuai nge mihring pawh kan hriat loh hi tiin a kal chu a lo phal lo. Mahse pawn lam atanga Lindy-a'n a rawn auh takah chuan thaw huaiin Ji-hui chu a lo lawm lo lutuk. Lindy chuan Muyun chuan a va hrilh ve thu chu a lo sawi a, an vai atan theatre-a movie enna tur ticket chu a lo ken sak bawk a, tichuan an panga chuan theatre lam pan chuan an inzui ta nghal. An en zawh chuan Ji Hui leh Lindy chu haw dun tumin Ji Hui chuan an kal hmain Fengi chu Muyun-a nena an awm dan tur te inla zei fahran chuan a hrilh leh phawt a, an kalsan zui ta bawk. Kenya-a'n Fengi chu enin, Kan haw kawng a inangin ka hria, a tih lai chuan Muyun chu lo inrawlh vatin a in an lo thu a lo sawi a. Kenya pawhin hrethiam takin kalna tur a nei leh thu sawiin a hawsan leh ta nge nge. Muyuna'n Fengi chu, Ka thlah ang che, tiin a kai nghal dawr dawr a. Fengi'n tawng a tum chu, Min hnial suh, a lo tih khalh leh. Fengi chuan hnial a tum loh thu leh a inkawng lo lama a kalpui thu a sawi chuan laklawh zetin a inherpui leh nghal vat. An haw kawngah chuan an ngawi dun rauh rauh a, chutah ding thutin Muyun chuan Fengi chu zungbun pein Ka bialnu ni rawh a ti thawr a, Fengi chuan a lo beisei lawk lo bawk nen lak mai nachang pawh chu a hre lo. Muyun chuan lai deuh chutin Fengi kutah chuan a hmeh bel nawk nawk a, Fengi chu a lo hlim hle thung. Chutih rualin Ji Huiin hmeichhia chu induh ve deuh tur a tih chu hre chhuakin Tu mipa in nge khatiang khan an bialnu ni turin hmeichhia sawm ngai rilru hneh tur deuha min sawm hunah chhanna chu ka pe ang che tiin a kalsan a. Nui ver ver thoin zungbun chu a bun leh tho a, Muyun pawhin a pawm tih a hriat chuan a hlim ve hle. Fengi an inthleng a thlah chuan inmang thain Fengi chu luh mai a tum a, Muyun chuan thil i theihnghilh tiin a ko let leh a, Fengi a bula thlen rual chuan lo fawp chatin Fengi pawh a beisei loh vangin a khawng at mai. Engtiang taka danglamin nge i rilru ka hne ang lo en rawh a tih chuan Fengi chu lai fe in a tlan lut ta vat a, Muyun a thusawi chuan a ti hlim viau bawk. Tichuan, Fengi rilru hneh dan tur chu Ji Hui zawtin Ji Hui chuan surprise dan tur hrilhin lam te chu a zirtir a, Mu Yun pawhin Fengi rilru hneh ngei tumin a bei nasa ve hle a, Fengi tan liau liau eisiam te zirin room chei dan tur te a surprise huna a chet dan tur mawlh chu a ngaihtuah a, a rilru chu a buai ve lutuk. A inpeih hnu chuan Fengi chu a ina leng turin a sawm a, Fengi pawh lo phur ve hle in a hmaa Muyuna'n a leisak kawrfual chu hak ngei a tum bawk a. Vanduai thlak takin damdawi in lamah damlo a buaipuina lamah a kawr chu a ti bal ta hlauh mai a, hmanhmawh takin Muyuna in lam chu a panna kawngah dawrah chuan kawr thar chu a lei ta ringawt a. In lamah Muyun pawh chuan in te chu tifaiin Fengi lo kal hun chu a lo nghak ve ran bawk. Fengi a rawn thlen chuan kawngka hawn sak vatin fak ve ngei chu a duh bawk si a, lai deuh chutin, I thawmhnaw chu i inhmeh hle mai a ti sup a. Fengi chuan a tlai vangin thupha chu a lo chawi ve nghal bawk. Inchhung an luh hnu chuan Muyun chuan eitur a lo zir lawk tawh ang chuan a siam sak a, Fengi pawh chuan a chet dan vel chu a lo en ve reng a. Thil te ei dunin Fengin a thil siam a sawisel pawh chuan ni dang ang lo takin chhang lovin a hnial let miah lo a, Fengi chuan mak a tiin a hlimpui tho bawk si. Tichuan, zanah chuan movie en dun lehin an en tui lai tak chuan Muyun chuan current chu off vekin room chhung chu a chei lawk sa ang chuan a ti eng zui a. Ji Hui zirtir ang chuan Fengi hmaah chuan lamin Fengi chuan a lo lawmin chutianga Muyun-a awm chu a beisei lo bawk nen a mizia nen inhmeh lo a ti hle a, chuti chungin a hlimpui hle thung a, a tan liau liau a ni tih a hrethiam bawk a. A lam zawh chuan Muyun chuan a lam chu pan hnaiin a ngainat zawng a ni em tih chu a zawt a, a duh vek thu chu a lo sawi vat. Tun atang chuan mipa ang takin ka tihlimin ka venghim tawh ang che tiin Muyun chuan Fengi chu a kiss a. Chutih lai chuan room lamah thawm a awm vang chuan Muyun chu a kalsawn vat. A laiking hawi chu a bawm atangin a lo chhuak chu niin. Muyun a chhuah leh chuan Fengi chuan engkim a tha vek em tiin a lo zawt a, Muyun chuan a laiking khawi a hmuh chuan Fengi hlau lutuk chu a rak nghal chul a, a hnu chuan thu dunin laiking chu an en dun reng a, an hun romantic lai tak a ti chhe vek chu Muyun chu a thu tum bur a, Fengi chuan a lo hnem ve bawk. Chutih lai chuan Fengi chu call dawngin damdawi inah emergency awm thu an rawn hrilh a, Muyun hnenah chuan hrilhin hmanhmawh deuhin a tlan chhuak a, a bag theihnghilh Muyunan a en sak chuan a kawr lei sak kha hmuhin a bal tih a hmuh chuan bathroom ah keng lutin a suk sak zui a, a paih emaw tih kha Fengi chuan a lo kawl reng tih a hriat chuan a hlim hle bawk. Damdawi in lamah Fengi pawh an damlo enkawl lai nunna chhan thei lovin hrehawm ti takin a lo awm a. Diane room a luh lai pawh chuan a mizia chu a danglam em vangin Diane chuan a lo hnem ve bawk a. Chutih lai chuan Mister Ouyang leh Mister Thomas lo lut vein Diane-a'n surgery a tih dan tur vel chu an lo sawipui a. Mahse Fengi chuan damlo chhanchhuah theih loh tam tak a hmu tawh a, Diane lakah pawh chuan hlauthawngin sawipui zawm duh loh chuan a chhuahsan ta ngawt a. Mister Ouyang chuan zui chhuakin Fengi chu thil thleng te a zawt a, Fengi pawhin mitthi a hmuh hnem thu leh Diane pawh chu a chan mai ang tih hlauhin a damchhuah ve loh mai a hlauh thu te chu a sawi a. Mister Oyanga'n a hnem mawlh mawlh lai chuan Muyun lo kalin Fengin a hmuh rual chuan pan vatin a kuah nghal vang vang a. Muyun pawh chuan lo kuah let ve vatin Mister Oyang pawhin chutia an awm dun chu en rei duh lovin a kalsan ta vat. An pahnih chuan damdawiin kawtah chuan thu dunin an sawi dun a, Fengi chuan a hmuh laia mi an thi fo chu ngaiah a neih theih loh thu te, doctor tha tak a nih theih a rin loh thu te leh Diane pawh chu surgery ti leh lo mai se a duh thu te chu a sawi a. Muyun pawh chuan lo hnem ve in Fengi chu a dream ang ngeiin doctor a ni tawh a. Mahse, amah a hlim phah loh chuan chu chu a tih luih reng a ngaih loh thu sawiin a rilru anga awm a, hma lam pan tur chuan a lo fuih ve bawk a. A paih tawh a lo la leh tih Muyun pawn a hriat avang chuan Fengi chu a fiam zui a, Fengi pawh a rilru chu a hahdam leh ta viau tawh. Fengi pawh Muyuna fuihna avang chuan doctor hna chu bansanin eisiam lam a tui tho bawk a tiin cake dawr chu ama pualin a hawng a. Muyun pawh chuan a theih tawk a puiin Fengi pawhin doctor ni ai ngawt chuan a hlimpui viau bawk a. Jihui pawhin pui ve zeuh zeuhin mahse Jihui pawh University-in chhuah atangin ama pualin cosmetic dawr te a nei ve bawk a, Lindy chuan pui ve thin bawkin an buai ve viau bawk nen ni leng leng chuan a hman bik thin lo. A dawrah chuan Kingjui leh a thiannu lo kal vein Fengi chuan a lo lawm lo hle a, customer ve tho an nih vangin cake ei tur te chu a chhawp sak ve ta tho. Kingjoy te thian dun chuan tawngkam an duh tui lovin mawi lo tak takin an tawng khum a, Muyun a chungchangah bawk sawi lut lehin Muyun chu tibuai reng lo turin leh Fengi chuan Muyun a ang mipa chu a phu loh thu te chu an sawi a, Fengi chuan tuar thei ta bik lovin Muyun chu engtiang pawhin neih tumin bei mah se an theih dawn loh thu leh Muyun chuan amah chiah a duh tur thu te chu a sawi a. A dawrah chuan lo kal leh tawh lo turin leh lawm an nih loh thu te chu a sawi a, dawr thar a nih manah an ei lai chu a free a a pek tur thu te chu a sawi a, Kingjui leh a thiannu pawh chuan thinrim takin an chhuahsan zui ve ta hmak. Fengi chu Muyuna birthday lo thleng mai tur atan chuan a inbuatsaih ve nasa hle a, Diane leh Kinya te pawh rawnin Muyuna birthday cake a siamsak te chu a bei uluk ve lutuk. Chutia a inbuatsaih ve mawlh mawlh lai chuan a dawrah chuan mipa pahnih dawr en diktu anga insawi camera keng rawn lutin mawi lo taka chet khumin Muyun atana a cake siam sak te pawh chu chhuatah an paih sak a, an cake siamna room lamah luhpuiin an thil hman an uluk loh thu leh thil tam tak sawiin Fengi chuan dan tum ve viau mahse a thei lo. Chu mite an chhuah hnu chuan Fengi chuan call dawngin Ji-hui hnen atangin a lo ni a, Ji-hui chuan chhun lama a chet dan vanga a inchhir tawlh tawlh tur thu chu a rawn hrilh a, a tihchhiat vek tur thu chu a rawn sawi tel bawk a, Fengi chu a thin chu a rim hle. Muyun pawh Fengi hmu tur chuan phur zetin kalin Fengi dawr kawt a thlen chuan a rin loh deuhin Fengi chu chhuatah ngui lap a lo thu in Muyuna cake a siam sak chhe ta chu a lo en ngawt ngawt a. Muyun pawh chuan pan vatin thil awmzia chu a zawt a, Fengi pawhin a hriatthiam ang ang chuan a lo hrilh ve bawk. Muyun chuan Fengi hnuai lutuk tur chu duh lovin chhuata cake awm chu banin ka tan ei siam anih chuan ka ei tho ang tiin a ei lui ta tho a. A tui a tih thu leh a ei tawh zawng zawngah chu cake chu a la tui ber thu sawiin a ei nawn leh ngat a, Fengi pawh a hahdam hmel ve ta deuh. Cake ber a chhiat takah chuan an pahnih chuan birthday lawmna tur cake thar chu siam dunin hun hlimawm tak an hmang zui a. Birthday hla te sak sakin bati chhem hlumin Muyun chuan wish a siam a, Fengi chuan eng nge dil a lo zawt vat. Muyuna'n ka sawi chuan a thleng dik thei lo palang a lo tih ve takah chuan Fengi pawh chuan a zawt lui ta bik lo. Fengi a ina thla haw chuan a room luahna nu chu a bialpa nen lo intithiam lovin kut hial a mipa chuan a lo thawh a, Muyun chuan lo dang hman hlauhin a kut chu a tihhliam phah a, hlauthawng zetin Fengi chuan a buaipui vat. Fengi chuan a room ah hruaiin enkawl sakin a tuam sak thlap a, Muyuna'n chuta ria ve mai a tum thu a sawi chuan Fengi chuan mutna tur pawh awm lo tiin a lo phal lo nasa. Kha pa kha rawn let leh ta se i tan pawh a hlauhawm a tih takah chuan Fengi pawh chuan a hnial lui ta bik lo. Thuthlenga Muyuna muhil chu Fengi chuan khawngaihin puan te a va sin tir a, Muyuna hmai khawihsak a tum lai chuan Muyun chu lo harh ve in lai deuh tak chuan a insiam tha vat a, tho ah der ta tawpin kalsan a tum chu dawhkanah a la intauh zui. Muyun chu nui sukin a ding chhuak a, Fengi chu pawmin a khumah chuan a mut tir hnu chuan kiss tum ang deuh chuan a hnaih ve zel a, Fengi pawh ti der thei ta ngang lovin a rawn meng ta ringawt. Thut reng chu a hrehawm ang tiin khum bulah chuan mutna siamin Muyun pawh a mu ve ta nge nge. An pahnih chuan inbe tawh lem lo mah se an rilru chu a hlim dunin an inpawh dun viau bawk. A tuk an hna kal tur chu a hma zana mite avang khan an dawr chu hun eng emaw ti chhung khar a ngaih phah thuin message Fengi chuan a dawng a, a dawr pawh chu silin an lo char thlap bawk. Chutih lai chuan Mister Ouyang-a'n lo call in Diane chungchang a nih vang chuan company lamah chuan a kal leh ta nghal vat. Thomas-a nen lo awmin Diane chu treatment an pe ṭan tawh nain duh anga hmanrua a ṭhat loh vangin US lama enkawl zawm tura hruai a ngaih thu chu an lo sawi a. Fengi chuan a hmuh phak loha a awm tur chu huphurh viau mah se Diane damna tur zawk a nih vang chuan hreh takin a pawm a. Diane pawh sawipuiin Diane chuan a lo pawm thiam viau zawk a, Fengi chuan a thawmhnaw te insiampuiin damna duhin Diane pawh chu a thlawk chhuak ve leh ta nghal bawk. Fengi pawh doctor nia tum a thulh bakah a cake dawr an hawn theih leh si loh vang chuan Mister Ouyang a hnuaiah thawk lehin a hna ngai chu a zawm leh a. Mister Ouyang chuan Thomas-a assistant tha tak a nih vangin thil pekah thi man to hmel zet chu a pe a. Fengi chuan la hreh viau mah se Thomas-a pek a nih thu a sawi takah chuan a hnial ta bik lo. Chutia an awm lai chuan Monica-i chuan lo hmu lehin thinrim takin King Jui chu a be nghal a, a u in Fengi thi a pek thu te chu a va hrilh vek bawk. Ouyang-a pawhin Diane chungchang ber a fel tawh bakah a hmaa a lo intiam tawh angin Fengi chu eitur siamsak tur chuan a ti a. Fengi pawhin a tana thil tam tak a tihsak zawng zawng te avangin a hnial ta bik lo. An pahnih chuan dawhkan kilin Ouyang chuan a eisiam chu a tui a tih thu leh nitin ei ziah a chak thu te chu hrilhin Fengi chu pehhel takin a duh thu chu a hrilh a. Mahse Fengi chuan lo hre lo derin bialpa nei lai a nih thu sawiin a bialpa pawh Muyun a nih thu chu a sawi tlang hmiah a. Ouyang chu a mood chu a inthlak ve hlawk. An haw dawn pawh chuan Fengi chu car ah a chuang thei lo tih hriain an tan cycle chu a lo buatsaih sa thlap a. Fengi inthleng chu zuiin Fengi pawn lawmthu te chu a hrilh a. Chutia an inbe lai chu Muyun chuan lo hmuhin a pan vat a, Fengi chu a kaisawn nghal hmak bawk. Fengi birthday thleng ve dawn a, Muyun pawh a inbuatsaih ve nasa in Fengi tan liau liau birthday cake pawh a siam sak ve a. Chutih lai chuan lehlamah King Jui chuan lo call in a u Ouyang-a'n Fengi chu a birthday lawmsak nan thi man to tak a pek thu leh Fengi chuan a fiam kualin a bum thu te a rawn sawi a, a mit ti var a, Fengi nihna dik tak chu hre turin leh Fengi chu hmeichhe pawi sawi lo ang takin lang mah se, chutiang a nih loh zia chu hre turin a rawn hrilh luam a, Muyun erawh chu a lo thinrim ṭun thung. Muyun chuan Fengi chu an inkawtah chuan lo nghakin Fengi lo thlen rual chuan a cake siam sak chu hmuhin Fengi chuan a fak nghal luam a. Muyun erawhin Fengi nghawnga thi chu hmu nghal chatin Mister Ouyang-a pek ngeiah ngaiin a lawm lo hle a. Fengi chuan present dang pawh a dawn thu leh a thi chu hmuh tirin a man to zia leh a hlut dan te chu sawiin, Tu min pek nge i hre duh em? a tih lai chuan Muyun chuan Mister Ouyang-a hming a sawi chu ngaithla duh lovin thi chu a nalh loh thu leh a inhmeh loh thu sawiin a petu chuan a thlan thiam loh thu te chu a sawi sak a, a thawhsan hmak. Fengi chuan lawm lo deuhin, Ka birthday a nih hi tia a auh chuan Muyun chu let lehin, Happy birthday tiin a kalsan leh hmak a. Fengi thinrim lutuk chu insawh tau nghawngin Muyun a cake siam sak pawh chu paih daih a tum a, mahse paih a tum tak tak chuan a phal leh chiah si lo. An intithiam lo tih Ji Hui leh Lindy chuan lo hriain zanriah eipuiah an sawm a, an pali chuan ei hoin Fengi leh Mu Yun chu an la inbe duh lo tluang zel a, Lindy leh Ji Hui erawh an inkawp tluang chho viau thung a. Mu Yun chuan Fengi nghawnga thi kha hmu tawh lovin a zungbun pek kha a awrh tih a hmuh chuan a hahdam ve ta deuh. Chutih lai chuan Ji Hui chuan college an kal laia Lindy bag a lei a, a zawrh chhawn chu Lindy chuan lo hmu chhuakin tum loh deuhin Ji Hui nen chuan an inhauh phah a, Ji Hui zawk chu titauin a chhuak ta hmak a, Fengi chuan a um chhuak ve bawk. Lindy chuan Muyun chu a hnathawhna ah hmuhin Ji Hui nena an la inbiak miah loh thu te sawiin a ti mah mah em ni tih te chuan inhrilhin a inchhir ṭan der tawh. Muyun te pawh chu Fengi nen chuan an la inbe bik miah lo bawk a. Lindy chuan Ji Hui life chu entirin kei ka lung a len em em laiin min hre ve tawh hmel pawh a pu lo tia Muyun a entir chuan Jihui chuan Fengi thi awrh ang kha lo zuarin a fak mek chu a en fuh a, a en chiang nghal vat. Jihui chuan, Kan tana mi hlu tak te kan ngaih pawimawh zia entir a tia a fakna chu Muyun chuan nuih sukin a thaw veng huai a, a chhan pawh Fengi thi chu Mister Ouyang a pek ni lovin Jihuiin a birthday thil peka a pek tih a hriatchhuah vang a ni. Lehlamah Fengi leh Ji Hui pawh intihlim turin custom party-ah kalin an rilru tihthawven chu an tum a. Mu Yun pawh Fengi te in lamah kalin mahse Ji Hui thlalak post atangin an chhuahna hriain chu lam pan chuan a kal ta vat. Kawtah scooty-in a la rawn su palh zui. Mahse na lo hlauhin Fengi te awmna lam chu a pan ta vat a. Luh ve mai a tum chu duty te chuan custom ha tan chauh a nih thu chu an lo sawi bawk si. Fengi pawh mipa pakhatin tibuaiin a duh lo chung hruai a tum chu Fengi chuan a intur kenin a theh that a. Chutih lai chuan Muyun pawh lo thlengin Fengi chu a kai chhuak nghal dawr dawr. Pawn lamah chuan inhruai chhuakin. Fengi chu la thinrimin kalsawn mai a tum chu Muyun chuan pawt letin a kiss nghal chawt a. Fengi chuan nam sawnin a kal tur chu Muyun chu tluin scooty-in a sutna avang khan a ke ah hliam chu a lo nei a lo ni. Fengi chuan buaipui leh vatin in lamah chuan an inhruai haw leh ta nge nge. Fengi hnenah chuan a birthday nia thil thleng vang khan ngaihdam dilin hriatsual vang a nih thu leh tuna a thi chu a inhmeh ber thu sawiin Fengi pawh chu a thinrim rei thei ta bik lo. King Jui chuan Fengi leh Mu Yun inkar chu la tihchhiat phet tumin Fengi chu a nu leh pa te accident dan chungchang thudik hrilh turin a ko a, Fengi pawh kal ve maiin King Jui chuan Evidence ho lo hmuhin Muyun a nu leh pa te vanga a nu leh pa chu thi an ni a, Muyun chu engtin nge a la hnaih theih zawtin nun thar chan turin Dayan bulah US a a kal duh chuan a buaipui sak vek tur thu te chu a sawi a. Fengi erawhin hetiang i tih vang hian Muyun hi i nei thei reng em ni a lo ti thung. Chutih lai chuan Muyun leh Ouyang pawh lo thleng ve in Mister Ouyang chuan King Jui documents ho chu en in King Jui lakah chuan a lawm lo hle a. Fengi bulah chuan thu dik tak hrilh in kha accident kha Muyun a nu leh pa tih ni lovin a pa tih ngei a nih thu sawi in Muyun a nu leh pa chu an tal awh tir mai mai thu te chu a sawi a. Fengi fiahna a ngaihthlak tir hnu chuan Fengi pawh a thaw huai a, Muyu nen chuan an chhuak ta nghal. King Jui erawh a plan a fail avang chuan thinrimin a inhrosa vak vak a, Ouyang chuan lo dangin an unaua an inpawh buaina lamah King Jui chu accident in a intauh palh a, Ouyang chuan a buaipui ta vat. Engkim fengin a hriat takah chuan company lamah banna pawh theh lut nghalin Mister Ouyang chu a puih tawhna zawng zawngah lawmthu hrilhin thil tisualtu chu amah ni lovin a pa ni a, chuvang chuan a huat phah loh thu te chu a hrilh bawk. In lamah Muyuna nu leh pa te nen pawh inpawh leh tawh hlein an chhungkua chuan hlim takin an cheng ho leh thei ta bawk a. King Jui erawh a intauhna kha a hmaiah tak a nih vangin langsar takin ser a neih phah dawn a, a thil tihah inhmu chhuakin hrehawm a ti hle a. Ouyang chuan hnemin a kiangah a awm reng tur thu chu a sawi ve bawk. Lehlamah Ji Hui pawh a dan ngai tein a pa chuan an pute tilawm tur chuan zanriah ei chhuahpui turin a ko leh a. Ji Hui chuan chu boruak chu ning tawh hlein a pa nen chuan an intithiam lo hial a. A pa chuan a thu anga awm lo a nih chuan a fanu a nih hi a theihnghilh tur thu te chu a sawi a. Ji Hui pawh chuan a ni ang pa a neih duh loh thu te chu a lo sawi ve bawk. Chutih lai chuan an kiangah chuan Lindy lo thlengin Ji Hui pa hnenah chuan a fanu chu a hma sial tak a, a fanu chu hmang tangkai tawh lo tura hrilhin tunah chuan a bialpa ni a, aman a enkawl theih thu leh chutianga Ji Hui chu tibuai leh tawh lo tur chuan hrilhin Ji Hui chu a motor ah chuan a luh tir a, a hruai sawn ta hmak. Hmun reh lai an thlen hnu chuan Ji Hui chuan a rawn chet dan vel chu a pa a tih thu leh a car te chu car man to tak a nih vang chuan tu car ngei rawn hawh tih te chuan a zawt a. Lindy erawh chuan ama ta ngei a nih thu leh chu car a neihna te chu a hmuh tir bawk a, Ji Hui chuan mak a lo ti hle. Lindy chuan, Chhungkaw hausa pangai tak atanga sei lian a ni a, mahse chung an hausakna chu ama thawh chhuah a tel ve lo va, a nu leh pa thawh chhuah a nih vangin aman chutiang hmanga nuam lo tawl chu a duh ngai lo va, chuvangin a kiangah pawh mi pangai mai mai anga a khawsak thu leh Ama thawh chhuah hmang ngei a in enkawl a, chu mai bakah Ji Hui pawhin a hausakna vang ni lova amah Lindy tawp chu a duh a, a hmangaih theih nan engmah sawi lo a nih thu te chu a sawi a. Ji Hui pawh chuan hausa lo mah se Lindy chu a hma atangin a lo duh daih tawh a, tunah phei chuan a hmangaih tawh thu leh a rilru a tihnat sak vang te chuan ngaihdam a dil a, Tichuan, anni pahnih pawh inngaih takin an awm dun ve leh ta bawk. Hun a kal zung zung a, Muyun pawh a robot siam chhuah tlang zarh ni lo thlengin mi tam tak hmaah chuan thu a sawi a. A sawi zawh chuan Fengi chu ko chhuakin a nupui ni tur chuan a sawm a. An thiante zawng zawng leh Dayan pawh chu lo tel ve in Fengin Dayan a hmuh chuan mak tiin a pan vat. A lo let tih a hriat loh thu leh na a la nei leh nei loh te chu a zawt a, a ngaihtuah hle bawk. Muyun chuan a propose laia midang a ngaihven san daih chu duh lovin a pawt hrang leh vat a. Min neih chu i duh em? a tih leh chuan Fengi pawh chuan a lo aw ve ta nge nge. Hall pawn lamah Dayan chu be lehin Dayan pawhin a dam that tawh thu te a sawi a, Fengi pawh a lo hahdam huai. Kuah mai a tum chu Muyun chuan lo dang bet leh chatin a aiah a kuah sak tur thu sawiin Dayan chu amah zawk chuan a kuah ta vat a. A thik thu chhe lutuk chu Fengi leh Dayan pawh an nui ta tawp. An kalsawn chu Dayan chuan en zui rengin Muyun thik thu la chhe tluang zel chu a lo hlimpui viau bawk a. Fengi pawhin hma lam a pan a ngai tawh tih hriain motor pawh chu hlau tawh lova chuan ve ngei chu duhin an haw lam chu taxi in an haw a. Muyun chuan ngaihtuah ru viau mah se a tum ve em vang leh a bulah Muyun chu a awm reng tih Fengin a hriat avang chuan a hlauhna te chu a hneh ve thei ta bawk. In lamah an pahnih chuan zanriah kilin an ei zawh chuan Muyun chuan Fengi chu room lamah a pawm lut a, an pahniha an chet romantic lai tak chuan kawngka rawn inhawngin a nu chu a lo lang hlawl mai. Lai zet chuan an hawi sawn vat a. A nu chuan hlim zeta chhunzawm tura tiin a chhuahsan leh hnu chuan anni pawh chuan chhunzawm leh vatin mahse a nu bawk chu lo dak lehin naute siam ngei ngei ru aw a rawn tih leh takah chuan a mood a awm thei tawh lo. Fengi chu lai zetin a room lamah chuan a phei ta vat a, Muyun pawhin en zuiin a nuih suk mai. Tichuan a tawp tak tak tawh dawn. Hun rei tak an nghak a, hrehawmna leh buaina chi hrang hrang karah tiam tlat te an ti ve a, honeymoon hmang turin an kal ve thei ta bawk. Tuma tihbuai phak tawh lohna ah an pahnih chauh a hun hmangin an hun lo la awm zel tura eng buaina pawh tawk se awm dun reng tura intiam chungin hun hlimawm tak chu an hmang dun a, a tawp ta.